ah hian tian kan introduction angin kan sawi anga i group hi kan nei ve ni. A hma chuanin kumtluang kan tia chu chu a hma a keimah ni kal inkhawmpui kan lo buatsaih ve. High field a inkhawmpui kan han nei ve ni tlem te, tun ang pawh kan pha lo ang tia kan kal khawm atang khan ih eng nge ni khami han in nel zual te khan group kan siam ve a, chumi chu ih ih tikhanin ih Pathian thu keimahni a awm te pek chhuah nan te kan han hmang ve a, vawiin ni ah chuan Group pakhat pawh a full a chuan a dang hi za vel bawr a tiang khan group hnih te neiin kan awm ve a ni. Tiang khan awmzia a pawl ang pawh awmzia nei chuang lovin kan tlan ta. Amaherawh chu vawinia hianin hei khami group angah te ih hei ka thiannu Machhuani hianin ih kan Mizo thanthu thawnthu atang hianin Eng eng emaw kan ram lo awm dan tur te hi an sawi a, an hriat thin ta. Zan ina he inkhawmpui kan han buatsaih leh chhan tak pawh hi i chhut char char hi ni thin a ni. Hei mobile han chhut a han pek chu a nia. A chhut chhung te hi rei em em ta kha vang khanin i mi thahnem ngai ten a sawi hi ngaihthlak a hman chak awm e aw an ti thin ta. Chuvang chuanin eng pawh ni se camera hmachhawn tir a. I enge sawi tir thur ringawt ai chuanin i inkhawmpui te ti ve leh ila mi kan tam amaw tam lo amaw a sawi te pawh mipui ah 20 lek an lo awm te chuan a nuam ve nga tiin rilru ah Pathian atangin ti rawh u tih ka dawn em em pawh a ni chuang lo tun tum hi chu he hnam hian kan lo zik chhuahna te leh Kan thanthu ah te zawl nei te lo sawi te tu ber nge chu ka hre tawh lo va, za ka kham ang ti a, lo sawi te pawh an lo awm a ni awm a, chutiang ang chu pheuh chhuah hi a hun tawh kan hriat avangin Pathian atanga a dawn te sawi turin i chung ang te chu hun hi siam sak ila tha tawh mange aw ti anga ka rilru a lo awm chu nia. Chuti laiah chuan keimah pawh hianin kei chu thusawi thiam ka nih loh kha in hre vek ang a, ka thil tawn leh hriat kha report ang rengin a rawn kal leh char char mai dawn a ni. I chutiang chu ka sawi thiam ve zawng a nia, sermon hluah pawh ka thiam chuang lo a, chu chu kan tih chhan hi a ni deuh ber a. Tin, Pathian Thlarau Thianghlimin a min hman ang chauh a che thei kan nih avangin Machhuani ngei pawh hi a sawi dawn chauh maw ka tih laiin a tawp daih a. Ka sawi tur ka hre tawh lo, a rawn ti thut zel a, kan inven tawn a ngai a, chumi zan chu chu chuan a chang anga chumi zan chu tih ang pawh a awm thei lo vang. A chet dan a zirin ka rawn che tawp leh mai dawn a ni. A chet tlem leh ka sawi rei leh mai anga kei chu ka sawi rei thei em em tih te kha inhriang a, chuan chuti ang chuanin kan hun hi kan hmang tawp ang a, ih ani hian hun a rawn kan han zin kual pawn enge kan sawi ang tih kan ngaihtuah ngai lo a, Bible ngeiin Mipui hma ah in dinin enge kan sawi ang tiin ngaihtuah suh u. A hun te Thlarau Thianghlim in a hriat tir ang cheu a lo tih ang deuh hian mipui lo kal khawm a zir te pawh hian kan thu te hi a awm vel mai mai ni ten kan hria. Chuvang chuanin enge kan sawi ang tih pawh kan hre lo a marawh chu keimah lama lo tlan danah chuan ka ding ve leh theih a nih chuan report te ka pe anga keimah ah hian sawi tur lo lang ve ruak ruak awm chu Hemi Bible-a Genesis te kha kan han hrut a nia, khami kal zela Sinai tlanga eng nge ni dan lo chhuak atanga i he engte nge thuthlung thar tih leh thuthlung hlui tia an lo then hran, thuthlung thar leh thuthlung hlui awm loh dan te hi sawi ka duh a ni. Thuthlung thar leh thuthlung hlui kan dah hran te a inkawp nalh zia te leh eng nge ni Lal Isua ina Enge a rawn tihhlawhtlin dan te hi keimah hian a rawn lang ruak ruak thin ta. Ehe hei hi tun tum chu ka ding ve leh anih chuan ka sawi dawn a niang a tih ten keimah hi chuan a sermon tur ang te hian a rawn kal ve ruak ruak thin a, ka nui te pawh a zam a rawh chu. Chu pawh chu ka hriatna kha ni thei chuang lo a ni. Pathian in sawi tura mipui a zira an rawn tih ang kha a rawn kan rawn khuh chhuak thei turah kan ngai chu chu kan tih chhan deuh ber chu ni mai. Tunah hianin a hetia han camera han hmachhawn te tin kei phei chu a hma phei chuan mic te hi ka hmang thiam lo ni. Mic a lo a khawk let ul ul te hian ka sawi tur a bo vek thin a mahse Lalpan hei min tanpui a tunah chuan mic khawk let te pawh hian. keimah a chhuak tur te kha a ti buai tawh lo a, ka lawm ve tawh khawp mai. Chuanin camera phei chu a hlat deuh dar lo phei chuanin a mang an thlak khawp mai thin a, chuvang chuanin ih ih kan eng ber a chu ih tunah hianin Pathianin a hmaa kan inkhawmpui te hna a lo thawh dan mak kan ti a, keini pawn kan rin phak bakin YouTube lamah te thingtlang lam min rawn a hmun a lo kal phak lo ten an lo en min lo hlut sak em em a, kan va zin leh na te pawh eng nge ni a taka kan han tawn te chu a khaw kan va khaw kalna lehlam atang te pawn min rawn chibai tur te an rawn kal ve nal nal tiang te kan han tawng ve chu chuan vawiin hianin Pathian hian technology tunlai ber hmang hian khawvel hi khawih a tum ve mek a ni tih te kan hrethiam ta. Helaiah hian kan thi kan duh ber chu tunah pawh hian live in an en mek a ni eng nge youtube a live in tih rawn live ngei ngei loh an ti ta. Tin chu bakah chuanin ih kan han pek chhuah ve leh thin te kha ih Dubai atang tin min rawn phone a hei kan lo ngaithla thin a tih te khatiang kha He eng nge ni miten an lo hlut em avang hian i ti ve leh rawi mai ang kan ti a ni deuh ber mai. I lar tum te pawh kan ang ang tih chu a hlauhawm ang reng bawk si a. A ngaihna tak pawh hi ka hre lo a mahse chung zawng zawngah chuan hreawm ti viau mai ila ka rilru thutlukna awm chu independent sual tur ka nia min min hriat lohin engtin nge kan kan sual chhuah thei ang tih hi a ni bur mai ni. Chuvang chuan lar tum pawh min lo ti se, a tam thei ang ber Mizo ten an ngaihthlak theih hi ka duh ber. Independent sual kan tum tlat a ni. Chuan zaninah hianin ih Mabiaka lo kal a han ding teh se, hei hi bank officer a nia aw. Ani hianin ih thute a duh chuan hun te pawh a rawn chang ang a, ih kan thlarau hi a inzawm a. I ka zuk hriat thiam dan chuanin independent hi kan sual tak tak dawn a nih chuan i kan tih dun a ngai ang ka ti a ni. Chuvang chuanin i a thiam leh finna hi ka pha miah lo a, mahse inkhawmpui hmasa te a Sakawlh Lalram kan chhui ve te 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 kha a nih phei chuan a chip chiar in technology atangin a rawn sawi thei a ni. I ngaihthlak duh chuan hun a rawn hman ve theih ngei ka ring a, chuan mipa hi kan mamawh lutuk a. Kan chuvang chuanin hmeichhia ngawr ngawr hi chu kan hmusit te pawh hi kan awl ve a, a sawi loh tum chuan min chair sak char char se tih kha kan request bawk a ni. Zaninah hian lo lang phawt mai sela tiang chuanin kan tia tin chu lo te pawh han koh zeuh zeuh eng emaw rawn sawi ve tura koh zeuh zeuh tur te kan nei dawn a, tin zaninah hianin ih tlangval remruata kha min zai sak leh thei dawn a, tin. Hetah lam chhip lam atang hian nakinah hming chu ka rawn awng ang a, testimony ropui deuh mai nei kan nau a awm a, chu chu zai turin tah hian an rawn kal vang vang a ni, an pa fa in chu chu tumahna aw an la hriat ngai lo a nia, Pathian hmingin Pathian ropui nan a rawn zai thei dawn bawk a, chu chu kan chung ang chu kan sawi thei a nia. Tin, naktuk lamah te hianin report kan ngaithla dawn a, hemi hma kan laknaah hian zan inah hian report ka pe dawn a ni. Kan inkhawmpui hnu khan eng nge kan tih khawi lam nge kan hawi a, eng nge kan va tih tak kha kan sawi chhuak dawn a. YouTube ah te hian eng nge awm leh tawh em an rawn ti thin a, YouTube a engtin nge kan tih ang, release tur hi engtin nge aw ah kan va kalna a kan rawngbawlna ami hi pasarih vel kan nei a mahse kohhran hrang hrang kan hmuhna a nih vangin kan release duh lo rih a ni. A sawiin sawi zawk ila te kan tia, amaherawh chu document atan kan dah tha a, kohhran hrang hrang hotutena min lo dawr dan te YouTube record tha takin kan vawng vek ta. A chan chu independent kan sual dawn ta, kan thusawi leh kan thil tih tum te hi kohhran te hmelhriat tir a, a hnarkaitute kan hmelhriat tir hmasak lo chuan an mipuite lo kal tur emaw hemi han tui ve tur emaw i Keimahni hi kan inhmelhriat tir hmasak lo chuan an lo khap betin a maw? Ral khat atangin hrehawt si loin an lo dang bet ang tih kan lo vangin kan va inpuang chhuak vek a kan nihna Kohhran hnarkaitute kan va inti lang a, kan va in chung zawng zawng kan inkawmna chu recording kan nei vek a, kan kal loh kan hriat chu ECM saw kan kal lo Mara saw a bak zawng chu kan khawih vek a ni tih kha kan sawi duh a. Han release a chak awm kan thiante pawhin an chak mahse kohhran leh kan inkar a nih vang khan a hunah chuan kan la release tho vang a, amaherawh chu chungte pawh chu a report ang zawngin zaninah hian kan kal dan te pek kan han kei pawn pek ka han tum ang a. Heng Heng zawng zawng hi Pathian ina min hruaina a ni a, chuvang chuanin zaninah hian eng tak nge Machhuani hianin bul an ṭan anga a din rei dan a zir leh rei lo dan a zirin ka sawi tawiin kei chu ka sawi sei leh mai dawn a ni tih kha kan pahnih zelin rawn din kan tum dawn a ni. Tichuanin kan thupui hi hei tun tumah hian Mathaia bungruk chang sawm a nia, hei han chhiar pawh ngai lo a kan hre vekin ka ring a, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vana min an tih angin lei min ti rawh se tih hi hei Salvation Army kan ni a, kei chu hei ka thiannu i ke ke ni ta, tun kumah hianin Salvation Army hian kan thupuiah i ram lo thleng rawh se tih hi kan nei tawng a ni. Chuanin hei May, June a ni dawn a, kum chan ve dawn a lo nih ve leh ta. Ka han inkhawm chin a, i ram lo thleng rawh se tih thupui hmanga thusawi chhuah hi sermon tha tak tak an rawn ti thin a. Ka nun hian ka ngaihthlak kha an thiam lo ka tihna lam ni loin an sawi engah te khan i ram lo thleng rawh se tih hi a rawn ngun ut ut mai thin a. A zawh dan dik hi Lalpa min zirtir lai te hi sawi na hun hi awm ve se aw ka tia, chu chu ka rilru hian a awm thin a ni. Amaherawh chu sawi na hun te keini chuan kan chang ve pha lo ta. Chuan tuna kan han inkhawmpui turah hianin thupui han neih loh ngawt chu tih kha a awm a, Bible chang hi a lo lut tuk tuk mai, kan han ham tur atang ten a lo lut tuk tuk mai mahse enge niang aw tih hi ka ngaihtuah a, eng ber nge hi ka hre thei reng reng lo mahse Lalpan a tawpah chuan hemi ngeia hi min rawn pe nawn leh ta, kan rawn tar chhuak a nia, zaninah chuan Mathaia kha i kha kha i nakinah kan kan sawi chho theiin ka ring a, chuan ma chuan i pawn Bible chang neih te tar langin eng ni maw a rawn sawi ve bawk ang a, tichuan tunah hian i tawngtaina kan nei anga kan inkhawm te hlanin tichuan zai tur kan sawm anga kan sawm. Double mai dawn nge ni aw, a kar lakah khan ka hre lo a, i pu rim tlangval rimruat pawh lo thleng turin ka hria a, hmasa berin ini thlarau a zai mi ania min rawn awi phawt mai sela, tawngtaina kan nei zawhah i ka han ko nghal mai dawn nia lo inbuatsaih theih chuan Pathian hmaah kan inkhawm te hlanin i kun ang u. Hallelujah! Ka pa lei leh van leh chhunga thil awm zawng zawng te siamtu Pathian. Zaninah hian kan va ngai teh reng che em ka pa? He hall te, mipui lo kal khawm te, engmah tham ni lo mai la Lalpa. Simona anga Lalpa nangmah ram beiseitute kan niin ka hria zanin ei ni hnenah lawm thu ka hrilh a che. Ka pa he bul kan lo tan hian inkhawmpui hmasa vawi hnih kan nei tawh khangah te khan nangin min awmpui a ni tih kan hria a ka pa. Nangin kan awka te hmangin nangin thu i sawi mi tih chiang takin kan hria a, mite min hre ngai lo te, Lalpa, khang te kha min lo en sakin nangman hna i lo thawk zel a ni tih kan hriat avang khan i hnenah lawm thu kan hrilh a che. Zaninah hian kan tum ber chu keini hian Lalpa engmah kan dil lo che, amaherawhchu Lalpa he hnam He ram hian a hmuh tur a hmuh a, he hnam hian a hriat tur a hriat theihna tur atan eng emaw tih ve tur nei nia kan inhriatna hian i hming ring chungin leh nangma chakna ring chungin Lalpa zan in hi bul kan lo tan leh ta a ni e. Khawngaih takin hei hall te hi mi tam takin Lalpa chhunah te pawh an hmang, thil dang tam tak tihna a ni ang marawh chu Mizo te hi min hmangaih a ka pa, he hall ah hian thil tam tak hnam thu te, Ram thu te i thu tak te pawh sawi awm thin a ni. Chung zawng zawng chu Thlarau Thianghlim in Lalpa khawngaih takin malsawm zel a, tin zanina kan inkhawm ngei pawh hi a bul atangin nangin min awmpui a ni tih kan hria a, i van tukverh te lo hawngin Lalpa Thlarau Thianghlim in i van tirko te nen lam i rawn ven sak leh la, Thlarau hmun khatin a kal chin chin hi chu ka Pa khawngaih takin Thlarau hmun khatin min rawn siam ang che. Min tibuai theitu pawn atang te a, hmun hla tak atang te a, thlarau a indona atang te pawn Lalpa min beih sak la, zaninah hian independent sual tur kan ni te kan han ti leh ngawt thin a, ka pa he ram hi maw independent pawh lo ni teh reng ila enteh a chhunga diabola hnathawh te hi min beih pui loh chuan e independent nuam lo ber a ni hial ang. Aw ka pa, khawngaih takin he ram hi i tun din pah hian Khawngaih takin min chin fel sak ang che. Thlarau lam mi in ti tih ah pawh indo na te, aw Setana heng thlak na te hi Lalpa nangin khawngaih takin min chin fel sak la. Vawiin hian ka pa he ram hi i khawih tur chu hemi zat pawh hian i hming avanga heti zat lek pawh hian kan tih tur kan tih chuan i ram a lo thleng thei ang tih kan ring a ni. Khawvelin he hnam hi a mamawh tawh a ni. Khawngaih takin ka pai thlarau thianghlim min awmpui ang che. Amen Hallelujah. Zanina hian enge kan sawi ang tih engmah kan hre lo mahse khawngaih takin kan hmui leh ka te hi ka thiannu ma chhuan hi nen hian nangin rawn hmang leh la i hman tlak ni turin thlarau thianghlim i rawn kang ral leh ang che. Aw ka pa nang chu i ropui a i rinawm a i ti bawk thin a ni. Nangmah chauh rinchhanin kan rawn ding leh a ni. E, khawngaih takin nang chu lo lal ber la, i van thut phah ah chibai kan rawn buk che, i lal thut phah kan rawn bel leh e. Chung zawng zawng chu lawm thusawi chu i fapa kan Lalpa Isua Krista hming kan rawn dil e. Amen. Zaninah helai hmunah Lalpa mite Lalpan min hruai khawm leh a, ni dangah kan sawi hmasak kha chuan khawmpui hmasak berah kha chuan Estheri kha ka sawi a, chuan tunah hian Estheri atangin Liandoa te unauah kan tla leh dawn a nia, chuvang chuan kan thu sawi te hi a inthlau thei em em mai a, amaherawh chu a inzawm vek tho a ni tih kha Zaninah hian inhria ila, chuan tuna kan zaite tlangval pahnih hla leh an hlasak te kha a nung em em a, a ropui an zai thiam a, kan va lawm teh lul em zaninah hian. Zaninah hianin ih kei hi thumawl te te hmang hian Lalpa hian min pawl ve thin a. I Estheri kan ram thu a ni tih min pawl tak hnuah khan Liandoa te unau min pek tum te hian a mak khawp a, kan inkhawmna ah kan kohhranah khanin tantu ang khanin min ti ve a, chung lai chuan a Bible chang ka chhiar bak hi sawi bel ngaihna pawh ka hre ngai lo a, chutia ka Bible ka han chhiar lai chuan kelkang vang lai kha a ni ve bawk a, tah chuanin. Lersia hming pawh kha ka la hre ka hre tawh lo ni, ka theihnghilh tawh ni. Khatia Bible ka chhiar zo kha tawp mai kha ka rilru chuan a duh lai khan Liandoa te unau khua a Lersia kal lai kha ka mitthla lo lang a, a hming kha ka hre tawh si lo a, chuan kan hruaitu deuh te hnenah khan Liandoa te khua kal lal deuh kha tunge hming kha ka tia. Chuan an han ngaihtuah a, ler siam tia aw ni dawn tak kha kha ka tia. Chuta tang chuan heng thu hi Lalpan min rawn pe fiah chhuak chho ta a, kelkang boruak lai atang khanin ih Lalpan ka nunah khan chiang deuh deuh khan he thu hi a hmain ka hre tawh ngai lo reng reng a, ih sawi mah ila an mi fang an inphel lai bak te kha sawi ngaihna ka hre lo a, a bak thu dang reng reng kha tichuan kan pa hnenah khan Ka rilruah khan a awm chho a, ka mitthla khan a rawn lang a, sawi chhunzawm dan ka thiam lo a, a indawt lah ka hre tawh bawk si lo a, Liandoa te unau thawnthu hi chhiar ngai ni ka ti ta, min va zawn sak a tikhan ka chhiar a, ka nunah khan a rawn fiah ta em em mai a, mahse a thubul lam kha tirah ka fiah lo va, an buh ve na tang hian ka tan thin a, helam hi chu ngaihna ka hre lo ka ti thin. Mahse ni e a lo awm reng a, a bul em mai a Liandoa te unau thu ah pawh hian. Chuvang chuan Liandoa te unau thu ah hianin ih kan Bible chhung thu hi chi hrang hrang a lo awm a, Davida'n Goliatha a beih lai a beih dawn lai thu te, a u Eliapa'n a hauh thu te, tin ah thil dang dang pawh a awm a, Josefa buhzem kan ti dawn nge? Ruthi zawk kha, Ruthi hian enge a tinzawn mah mahin ka hria a, chutiang chuan Pathian thu Bible chhungah hian heng thawnthu te hi a lo inzep ru ṭun mai kha a lo nia. Tah chuan Liandaw te unau tuna a ziak ka chhiar ngat phei hi chu a ziaktu hi thlarau hian a hun lai hian a khawih a, a inhrethiam lo a niang ka ti. A tawngkam re reng hi a sawi sual lo re re. Hote a ngaih pawh kha awmze nei vek mai khan ka thinlungah khan a rawn fiah ta nih chu. Tah chuan a bul tan nan i Genesis. Genesis bung hnih lai bung hnih chang sarih hi kan chhiar ang a. Tin, Lalpa Pathianin leia vaivutin mihring a siam a, a hnarah chuan nunna thaw chu a thaw lut a, tichuan mihring chu minung a lo ni ta a tih lai hi kan eng lo vang a. Tichuan kan pi leh pu te hian ka inthawnthu ah te nen lam za ka lo kham sak che u tia Pu Sai Chhuma rawh Pu Sai Chhuma hnena a lo sawi ang khan a lo ni tak tak hi lo nia. Kan pi leh pu te khan chai hla te hi an lo nei ril em em a, tuipui sen kan hla te khan lo nei daih tawh a ni, Bible pawh an lo chhiar hmain. Kutpui hmingthang kan ur laia changtuipui lairilah ka nge, chhunah chhum ding, zanah sen mei vak e tih an lo ti daih tawh a ni. Laimi sa ang thang tuipui Laimi sa ang thang tuipuiin lem zo ve, Tera lei do min do puitu, va la rawh, va la ta che, suang lui suang lungpui chunga Tui zuang put saw va la ta che tih te an lo nei daih tawh mai ni kan pi leh pu te khan. Chung lai chuan Bible pawh an la chhiar lo a, kan hriat danah chuan thingpul lung bul bulah ramhuai hnena inthawi thin an la nia. Mahse chutih lai chuan hla ril deuh deuh te ratin lo sawi daih tawh a ni. Israel fate mei leh chhumina a hruai thu te kha hla thu an lo nei daih. Chuvang chuanin kan pi leh pu te kha an nau hawi hla ah te, Novai hawk lai a tir zai te an lo tia, kan pu Manasia kawng min kian rawh, lam chak lam thlang ti te khan thil tam tak kha an lo sawi daih tawh mai kha lo nia, Pathian thu Bible kan nei hma daih khan. Chutiang chuan kan kan hnam hi e Abraham-a ang mai khan Keimahni lamin kan hriat hma hian Pathian hian min lo hria daih tawh kha lo nia. Tah chuan Abrahama pawh hi kan sawi leh lawk anga Bible-ah chuan ziak chiah lo mahse e a ziah zauhnaah khan a pa Tera hi milem siam thin a nia. Milem Pathian hi a siam a, in a siam sak a, chutah chuan an be thin a ni. Mahse Abrahama hian. Ni theiin a hre lo a, siam chawp ringawt mai han biak kha ni theiin a hre lo a, ni te ena thla te ena tuifinriat khawvel leh a chhunga thil awm a en khan Siamtu Pathian awmin a ring thin a. Mahse a pa milem kha midang chuan an be mai thin. Nikhat chu a pa milem kha a lo vaw thlu a, a lo vaw chhe mai a, deuh vek a, a lian ber kha a vaw chhe duh lo a, a bulah khan tiang lianpui kha milem lianpui bulah chuan a dah a ni. Chutah chuanin a pa kha va kal a, a va en nak chuan a milem siam zawng zawng, thinga a siam te, beli a siam te lo chhe ta nuaih a va hmuh khan Abrahama hian a pa hnial thin a ni tih a hriat khan Abrahama ko ta puh ta, Engati nge ka Pathian lem te i lo tihchhiat mai? a ti a. Abrahama chuan, Ka tihchhiat a ni hleinem, kha a lian ber khan a vaw chhe vek aniang chu a ti ta a ni. Tah chuan a pa chuan ti hian a ti ta, Aw, siam chawp an nih hi, bellei te, thinga ka chher te an nih hi, engtin nge a vuak chhiat thei ang? a ti ta a ni. A pa kha inchhan tir a. Chuti si Pesia lawm chu milem Pathian an lo biak lai khan Tera, aw, Abrahama pawh kha siamtu Pathian a awm a ni tih buai khan a lo buai a lo buai ve tawh ang khan kan pi leh pu te pawh A siamtu Pathian a khuanu, khuapa te an han tia, Pu Vana te an han tia, mahse an la inbe pawp lo lai velah khan kan pi leh pu te nunah khan i thil tam tak kha za kha a lo kham a ni tih kha i kan sawi hmasa duah duh a nih chu, kan tlak duah duh a nih chu. Tichuan Liandawa te unau min pek takah chuan a. Liandova pa, Liandova pa kha a thi dawn a ti a ṭain rawn ṭan nghal ringawt mai a. Liandova pa kha a thi dawn a, khumah khan thi turin a tal a tal tawh mai a. A fapa te pahnih Liandova te unau leng chu an ko ta a, chu chu nakinah awmzia ka rawn sawi fiah ang. Leng an han ko a, an lo hawng a, Tuaisiala chuan A pa thi tur a han hmuh chuan, Ka pa mitmeng chu kan Lalsipui thi tur mitmeng kha va ang re ru e rawn ti a. Chu chuan enge min zirtir ti a ka thinlung a rawn fiah ta chu he laia kan. kan chhiar, Tin, Lalpa Pathian chuan vaivutin mihring a siam a, a hnarah chuan nunna thaw chu a thaw lut a, tichuan mihring chu minung a lo ni ta a, a ti a. Evi leh Adama a tanga Lalpa pakhat Pathianin a vaivut a lo siam a, mihring a lo ni a, thlarau nunna thaw a pek kha, keiniah chuan i tikhan chaw e tinungtu awm lo khan keimahniah hian a lo awm reng mai kha a lo ni a. Tah chuanin Tuaisiala chu a pa thi tur an ko hawn a, a pa mitmeng a han hmuh khan a hmu a hmu ang ang khan a sawi a, chu chu keimahni a Pathian thlarau rawn tho tan tir la tawng thiam vak lo, a thil hmuh pawh a nihna ang ang a sawi phung thlu ve lem lo kha Tuaisiala mizia a lo ni ta a ni. Pa hun liam turah khan fapa lo lang tur lai thlarau thianghlim rawn intan lai, nu ina ui rehsan lai chho vela kan ram awm chho a kha. Kan e missionary ten kan ramah i min rawn kai chhuak a, min rawn kai tho a, tichuan dan leh dun te min rawn pe a, chu chu keini chuan nuah te kan lo nei mai a, Mahse chu chuan min liam san a, pa hun a liam a, fapa rorelna fapa lo lanna kha a rawn inher chhuak tak tak dawn ta a kan ramah khan. Tah chuan chu thlarau thianghlim rawn inlan tan tira chuan phungthlukna pawh a nei lo va, dawt a sawi ngai hek lo va, a thil hmuh leh a thil hriat ang te kha a nihna ang angin a rawn sawi chho dawn a ni. Tah chuan Liandova pa chu a han thi chho ta a, Liandova chu a mang ang, helai hi ka sawifiah leh duh chu in lo hriatthiam theih nan. Liandova pi kha kan sawi rik tam dawn avangin Liandova pi hi kan Pathian ina keimahni Thlarau Thianghlim ina min rawn zawm a, he nun he taksa leh thlarau i min rawn zawmtu a van tirko kan ti dawn nge ni? A Thlarau Thianghlim chung lama min rawn zawmtu hi a nia. Tah chuan Tuaisiala chu keima chhungah, nangma chhungah theuh awm nunna thaw a pek Pathianin a vaivut mihring a siam nia a thaw ka kha a pek a, mihring keimahni theuh a Thlarau Thianghlim awm a kha a lo ni ta. Tah chuan Liandawa chu he vawiin nia thlarau duh dan tihsak thintu, ka mit te, ka kut te, ka ke te, ka taksa, ka engkim mai hi Liandawa lo ni ta nih chu. Chu chu taksa rilru thlarau a lo ni ta nih chu Liandawa leh a pi Tuaisiala kha. Tah chuan a pa chu lo boral ta a, a nu te pawh chuan han tap ang lawp lawp a, chutih lai chuan an thenawm Pitar te Pi Fangi chu lo lut a. Thiam tak maiin ani pawh chu a rawn tap ve a, chutiang ṭah hawm hawm lai chuan Tuaisiala pek chuan a hnuah chuan ka pi, ṭap chungin hla sa leh rawh te tia. Chutiang chuan khalai kha chu awm kal thui vak lo ta mai la, a lo pian chhuah dan ka sawiah khan duh tawk ta mai la. Tah chuan a nu chu a an pa berina thihsan takah chuan, Pasal dang nei turin a inbuatsaih leh ta a ti ti tawp mai ang. Ka sawi dawn chauh a nia, a hma thu kha a rei lutuk ang tih ka hlauh vangin. Tah chuan chu a nu pasal chu mikhual, Tuaisiala ngaihah chuan mikhual. Vawiinniah hian kan ramah hian Thlarau Thianghlim i tanah hian mikhual a awm tlat mai ni, mikhual cham rei hi kan ramah hian a awm tlat mai ni. Tah chuan a nu nei tum a rawn kal ta chu Tuaisiala chuan a ngai thei lo em em mai a. A nu bulah lo thu te chu, chu mikhual pa pui ro chu ka nu bulah te thu ka ti a ti. Chu chu mikhual chuan a nu chu a hruai bo ta ti ang. Chutiang chuan Liandova te unau chu E, an unauin an han awm ta a, a nu nu tel lo, pa tel lovin fahrah nunah kan lut chho ang a, tichuan anmahni leh a ei bar zawn a lo tul ta a, tah chuan a inhlawh a lo ngai ta a ni. Inhlawh a lo ngai ta a, buh vengin an inhlawh a, chuta tang chuanin kan la chho mial mial ange. E, lo lovah buh vengin an in. Inhlawh turin ram lamah an hruai ta a, chutah chuan lo neitupa chuan ti hian a ti ta a ni, Hei ka lo hi a sahal sanghal ten i tam takin seh tawh mah sela, silai zawn i thar tur ka la ni a, in ven that lo chuan silai zawn ka thar dawn lo va, in ven thata silai zawn ka thar chuan buh ven hlawh in nei ang a, In ven that loh erawh chuan hlawh in hmu lovang a ti ta a ni. Chu lai chho te chu a pui asin aw. Tah chuan a bu bur vuak tur hi a siam sak bawk a, tiang chuanin e an awm dan tur kha a sawi a tlai a lo nia, hei ka haw tawh dawn a, nizan hmasa a kan e meichhemna hi a thiang e, meichher kan meichhemna e thing e, chhawm nung rawh u a ti. Chung te chu a pawimawh dawn. Kan meichhem hi a thing e chhawm nung rawh u a ti ta a ni. Hei ka haw san tawh dawn chauh a, ka sawi chu in hria maw inhlawhfa in nih chu. Inhlawhfa in nih chu ka sawi in hria maw tia aw hria e, in ril a ṭam em? Ṭam bawk e an ti. Chutah chuan Tuaisiala chuan ka u ka ril a ṭam em mai, buh hi ka chip mai dawn a ti a. Lo neitupa chuan chip a phal reng reng lo. Tah chuan a haw san ta a, khua lo thim ṭan ta a. Chutah chuan khua a lo thim ṭan ta chu le Riva a lo awm ṭan ta a ni, khaw thimah chuan. Tuaisiala tanah khan hlo tur kha tam ta em em mai a, Riva kha rawn awm ṭan a, sanghalin thawm a rawn nei a, Chingpirunu te an lo hram a, Tuaisiala chu a tlan chhe ta ngat. Ka u chu enge ni ka hlau, ka u keimahin ka veng hrang ngam lo, lo neitupa in pakhatin he lama in veng a pakhatin lo mawng a ti si a, Ka u keimahin ka veng ngam lo. Aw vawiin ni ah hian i thlarau thianghlim tana i taksa kha a ti chhang che viau ang a mahse lawmman i la hmu dawn a ni. He kan thlarau hian he taksa hi a ti chhang chhia a ni. A ti chhang chhiat miah lo chuan engmah hi kan hre lo tihna a nia. Chutah chuanin nge Tuaisiala chuan ka u keimahin ka awm ngam lo. A u phenah biru ta zuk zuk reng mai a. Tichuan Ṭau meichher chhi te, ral khat a dum te a te a han hmuh khan, Ka u khi khi enge ni? Khitah khian a mi ka nu te kha an kal. Aw Thlarau Thianghlim hi vawiin ni ah hian mi he taksa tel lo hian a che thei si lo va, i Thlarau Thianghlim a chet dawn chuan i kut i ke i taksa chet a lo ngai a, chutah chuan i Thlarau tana i thawh kha i tan malsawmna tur atana vawiin ni ah hian heng thawnthu te Lalpan i min pe fiah ta a nih chu. Chutah chuan Liandova chuan a nau chu hau lo leh duat takin a mamawh angin a tihsak zel a. Tah chuan ka u keimahin ka awm ngam lo a tih takah chuan mei chu an chhem ta, Liandova lo harh ta, E khai tuai sial, ka pi khan in hloh chuan mei chhem ula meipui chep ula sa in an hlau a tih kha a ti ta a ni. Chutah chuan thingte an han fawm khawm a, mei an han chep ta a, mei chu enge thlarau thianghlim kha a ni dawn a nih chu. Tah chuan mei an han chep a, mei rawn eng takah chuan anmahni rawn rum thaitu zawng zawng te kha an kal kiang ta a, an hlauhna kha a lo reh tan a. Chutah chuan Tuaisiala chuan ka u ka ril a tap, ka u ka hmu ta chhuak a ti. A u kha ti chang che em em mai a, vawinia pawh hian kan thlarau duh dan hian thlarau hian amah chuin engmah a ti thei lo. Zanina helai hmun ei lo kal chhan pawh hi nangmah thlarau duh vang a lo kal i ni. I thlarau kha i rawn kalpui a ni, nangmah awm kha. Tah chuan e Tuaisia a lian dawvan ti laiah hian lo hmu rawh aw a ti a, meipui a han chhem leh a, chutah a meipui chhemna bulah chuan sanghalin a bu pawl an sehna hnu te chu a han la khawm a, mim fang khat a chhar a. Enteh Tuaisia kan ril a tang sia inphelh ang aw a ti ta. An han inphelh a ka u ka duh leh ti mahse a awm tawh lo. Chutah chuan Tuaisiala chu a mut tir ta a. Meipui kha a rawn rem apiangin Tuaisiala'n ka u eng emaw ni in min rawn hnim a ti chu. Kan thlarau mei hi kan chhem nun lo apiangin keimahni ah hian min hnimtu hlauh hi kan nei thin a ni. Chuvang chuan Kohhran ho pawh Maichama mei chu a mit tur a ni lo tih te kan thupui thin a ni lo ami? Keimahnia mei mei hi kan tih mit chuan maw keimahni lam kan inthlah dah a, eng eng emaw min pawmtu leh min tibuaitu hi kan tawng thin a ni. Chutah chuan ka u eng emaw nin min hlim a tia, chu veleh meipuiin han chhem leh a. Tah chuan meipuiin han chhem leh a tuaisial ah tho a, Liandovan meipui eng ah tuaisial enteh sawlai sawn tlung sawn ang lo va sawk la, kein bu hmin chhun hi kan lawr ange aw ti chu. Meipui chhem atang chuan an mit tih varin a lo awm ta. Zan khawthim pawh ni sela chu mei eng atang chuan. Sawntlung leh buh hmin chhun kha an hmu thei a nih chu. He khawvel zan thimah hian nangmah Thlarau Thianghlim mei mit mei a mit chuan hmuh theih i nei lovang a, kawng i bo thin dawn a ni. Chuvang chuan keimahni leh keimahnia Pathian Thlarau awm a hi tawngtaina a Lalpa Thlarau Thianghlim kan dil fo hian kan lo bo lovang a, Pathian aw hi kan lo hre thin dawn hi a lo ni a. Tah chuan Liandova chuan Buh hmin chhun a lawr a, Tuaisialan hlum a va sawk ta a. Chutah chuan Liandova Tuaisialan ka u ka mut a chhuak a ti leh a. Liandovan, Aw tikhan lo mu rawh, mei a chhem sak leh a ti reng mai ni, awmzia chu thlarau mei hi tih mit tur a lo ni lo, inthlah dah tur a ni lo, Lalpa hi ka nau reng ang a englai mai pawh hian kan thlarau mei hi kan lo chhi eng reng tur a ni tih kha a chiang em em a. Tah chuan mei han chhem leh a. Tuaisiala a mut tir a, hlum a hrual a, a buh fang lak a chu a hrual hnan a, a chawn hnan zel a. Tuaisiala'n ka u eng emawnin min hlim leh ka hlau a nia a ti. Liantovan aw, mei hi kan tuah eng anga ka rawn mutpui ang che. Aw helaia Sailum hrual ka duh thawh dawn tehlul nen a nau lah chuan ka u ka hlau a lo ti chen a. Lianto he va indaih lo tak em? Vawiin ni ah hian maw i thlarau tana i thawh hi lawmman hi i la hmu dawn a ni. Helai Lianto te unau ah hian Pathian thu tam tak hi a inzep a zan in hian kan sawi seng dawn lo a ni. Chutah chuan a nau chu va mutpui leh a, men han chhem a, meipui chu lo rem leh tial tial a chuti lai chuan a u chuan a rawn hnim leh che chuan bara khaih i ti thut dawn nia ti ta. Mei chu lo rem leh an han muhil dawn a rawn hnim leh a, bara khaih an tih takah chuan Ka u, engin emaw ni mi rawn hnim leh a nih kha a ti a, ridut an hria a, Liandova tho a thingtum a la a, a rikna lam pan chuan thingtum chuan a va vaw ta a, tah chuan a vaw hlum, a vaw thlu ta a ni. Men han chhe meng leh a ka ti zel dawn. Mei thlarau mei mit hi a pawi lutuk a, thlarau mei mit lo hian engkim hi a en dawn a ni. Meipui chuan han chhem leh a. An han en chuan sakhi lian pui pachal kha a lo vaw thlu reng mai kha lo ni chu. Vawiini ah hian keimahnia Lalpa kan au lova, kan thlarau mai a mit apiang hian hlauh loh tur kan hlauh te hi a van tam teh lu lem ka ti. Chuvang chuan Liandova te unau pawh kha mei a lo rem apiangin min min hnim a hlau a, enge sanghal an lo tlan, meipui an che, an tlan che leh Keimahnia Pathian Thlarau Thianghlim a lo nun apiangin engkim kan hmu fiah a, hlauhawm pawh kan hlau lo a maw? Hlauh tur dik tak pawh kan hre bawk ang a, mit a lo var thin dawn a ni. Chutah chuan, Tuaisialan ka u kan rin a ṭam se ei ang aw an ti nghal ringawt a. Mahse a channa tur engmah hmanrua an nei lo va. Chutah chuan Liandovan khi laia oi thawnthu ka sawi vak mai dawn. Khi laia mi khi ka pu Thiau a ten nia, han au lawk rawh. Han au la ka pu Thiau sa min rawn chan sak rawh han ti rawh. Vawiin ni ah hian maw Liandova te unau anga mahni ro inrel a kal turin mahni hian hriamhrei kan nei nghal lo a ni tih hi hriat tur. Tah chuan a pu Thiaua han ko a, Pu Thiaua lo kal a, chem nen a lo kal a, a pu Thiaua chuan sa chuan chan sak a, tawi zawngin sa chu a han chan sak zel a, tah chuan a tawpah chuan in a pu Thiaua rawn kal kha anmahni lo mah a an lo lawm ve tehlul nen. Khawimaw in sa chu ti a, meichher men han tuah meichher eng a han en leh chuan, E sakhi a nih hi, in tha mi thang awk in ruk a ni lo maw ti. Vawinia Lalpa mite thlarau chan ram hi in lawmpui ta ka ruang hian a mi ti a hriat a ni lo maw? A hriat chhawn mai mai ni lo maw in tih sak te hi kan ching kan ram hian. Mi in amah leh amah ah thlarau thianghlim a dawng ve a, kan lo in lawmpui tur a nih lai hian kan lo in sawi chhia sak a, mi thang awk i ruk a ni lo maw? Khatiang zan khawthim ah khawi a thang awk nge maw an ruk ang le? An ru lo ang tih hre reng chung mi san lo avang hianin mi thlarau chan te, mi nihna te hi kan lo in ngaihnep sak thin hi a pawi kan ram tan hian a pawi a ni Pathian thu ah hian. Chutah chuan sa chu a han chan sak mawlh mawlh a, a tawpah chuan khaile insem ang ule a ti a, an insem hma chuan a dar a phawk a, Hei hi ka lo kal ha man, a dar lehlam hei hi ka mit kham man, a bawp a la leh a, hei hi ka chem man, a sa tha zawng zawng kha a chhuh vek mai a ni. Vawiin ni ah hian thlarau mite chan ram a nih chu ka sawi chhuah tum chu. Thlarau mite dinhmun a nih chu. An chanchhia zia, mahse vawiin ni ah hian kan kal tang tang a ngai dawn a nih chu. Chutah chuan a sa tha tha chu A chan a a la zo a, a bak hi insem ang u ti. Tuaisiala pek chuan dawt sawi ngai lo, nangmah awm thlarau thianghlim khan dawt a sawi thei lo a ni. I lo tul a, tu emaw hnenah i lo tul a, a nih dan tur i va hriat tir a. A hnuah chuan Lian dawva lo che leh min hrethiam rawh aw na chin kha, ka insum hman lo a, khati khan ka lo ti palh a nih kha. Keimahnia Lian dawva leh Tuaisiala hi maw a intawng chhawk reng ri, a inrik chhawk reng mai ni. Min hrethiam rawh na chin kha, Awi ka tul lutuk a ka rawn delh palh che a, awi ka rawn kai chhuak che a min hrethiam rawh Lian deuh a aw nih chu. Tuaisiala chuan tho rawh, kal rawh ti rawh maw a nihna angin a sawi fak fak mai ni. Vawiin ah hian thlarau aw leh mihring aw te hi hriat hran hi a ngai tawh asin. Lian deuh hi a phung thlu em em mai a, mawi hawi hi a zawng em em mai a. Mi pawisawi te hi hlau em em mai a, Tuaisiala hi chuan a thil hmuh zawng zawng hi dawt a sawi lo va, a nihna ang bawl bawlin a sawi a, chu chu keimahnia awm Thlarau Thianghlim hnathawh a nih chu. Mihring lam hi chu a va han enge phung thlu thin tak em. Chutah chuan A pu Thiavana sa tha zawng zawng a han chang takah chuan Tuaisiala chuan ti hian a ti pe. Ka pu Thiava chu a tha zawng zawng i chang a, a sa chhia ringawt min hlut chhia a, a han ti leh pek a. Ani lah chuan, Ka vang a sa ei tur i nih kha, ngawi chip cham la ka chhuhsak vek nghal lo chu tih pahin a kalsan. Chutah chuan a lawm a le, thlarau mi ten kan chan tawk a kan lungawina tur a lo lan leh dawn tak chu. Tuaisiala chuan, Ka u hetiang a sa chhia ringawt mai, Ei, ka ei duh lo, paih mai ang a ti. Mahse Lian ka van ti hian a ti ta nih chu. E, khai tuai sial, en teh. Mei kan chhem anga, a pumpui te hi kan rawh anga kan ril a ṭam bawk sia, a tui teh tur a nia tih chu. Vawinia hian kan chan tawk a lungawi dan kan zir a ngai. Thil ṭha kan nei hun a la ni lo va, a chhia hlir kan khawm hun a la ni hriah avangin kan chan tawk leh A, kan chanvo ah hian lungawi thiam zir kha a lo ngai ta nih chu. Chutah chuan chulai ah chuan duh tawk ila awi sawi tur a tam lutuk hi ka enge ni sawi ngaihna pawh hi ka hre lo zawk a ni. Ka sawi kan duai mai dawn. Tah chuan lo vah lo vah a lo hun a inti leh daih teh ang. Buh chi, lian deuhan buh chi kha lei leiin a hrual hman a. Buh chi a khawl a, chi chu eh buh chi eh enge chi fang chu leia a tlak zet loh chuan a mah chuti lo chuan a to thei lo tih ang tiat khan a hrual a, lei ah khan a hrual a, chuti ni lo se fahrah nu ui reh san pa thih san an nih avang khan miten an chhuh mai dawn a, saihlum angin a hrual a, chi kha a dah tha ve a ni. Vawiin ah hian he kan chi kan rah chhuak tur hi vawiin ah hian mitena an duh zawng pawh ni lem lo hian keimahni he lei hei lei a nih hi tah hian kan hrual hnan hrih a nih chu nakinah lo la to chhuak leh tur a ni keimahni atangin keimahni ah hian Pathian chi hrualin a awm hrih a nih chu a tuh hun te a la awm leh dawn a ni chutah chuan Liandoa te unau chu lo va a lo hun a, ih engmah chem an nei ve lo va, chutih lai chuan pipu an suih a, daiah chuan mite chuan lo va turin ram lam an rawn pan mek a, tah chuan Liandoa te unau chu pipu ah chuan an lo inthen a, lungawi em em in an lo inthen lai chuan Tuaisialan ka u Sawmi te sawi uai tir ve lo vang aw a tih rualin an nin an rawn hriat khanglang a che u. Nangni nu ui rehsan, pa thihsan, fahrah pi pawh kan uai duh chu lawm hleu la ni mai dang awm teh tih leh Tuaisia la nam sawn a rual a an pi pu a an uai ta. Vawiin ni ah hian Lalpa mite thlarau mite pi pawh uai hi. An tlawmngai deuh bawk si. Uai chuan nuam chu an ti ve tho bawk si lai te hi kan hrethiam ang a. Nang te khawmaw ka lo uai ve? A han uai thin a, hmusit tak sung si chuan a han uai a, a rin aiin a lo nuam phian a. A thianpa chuan khawmaw ka lo uai ve teh ang a ti leh a. A nuai chin a rin aiin lo nuam leh a, khawi maw ka ti nge maw, in chhuk duh lo leh pakhatin ka lo uai ve ti leh a, pakhat chu han uai leh a, a uai apiang mai kha nuam kha an lo ti ta phian si a, chutah lian deuh an remchang a la ta. A ni leh kan pi pu ah khan lo uai ula inchem hi kan lo haw ang chu. Vawiini ah hian maw? Min dotute hi kan hmelma te an la ni lo, kan tan hriam hrei min petu tur an la ni chauh ni tih te kha hriat tur. He thu leh hla dotu nia kan ngaih te hi maw min ti hriamtu an la ni. Tunah hian hmelma hi a hranin an awm. Kan u leh naute hian heng thu te hi hrethiam lem lo mahsela, Kan tan hriam hrei an ni tlat hrih a ni. Kha kha lai kha hriat thiam a ngai. Chutah chuan Liandova te unau chuan an pi pawn uai takah chuan an chem chuan an haw sak an haw sak a. Tah chuan lo chu an vat a, an ni lah chu pi pawn uai tui laklawh ta. Pakhatin khawmaw ka lo uai ve tawih uai rei, pakhatin khawmaw a ti ta chen a. Tah chuan a an pi pu uaina talangah chuan an khaw nula darpui te chu an han indem kual a, changtu nih duh si an indem kual a, nangmah zawk hi a i an inah chuanin i leng a, a kelphung tap chim hmu an sawi ang maiin an chhuat an chhuat lai te pawh i thut tle hup dawn tih che kha tih ang reng khan tiang khan an inkap an inkap kual a. Chutih lai chuan Lianto te unauin lo an lo vat mial mial a, chu Vawinia hian kan mi hriamhrei min petu ten laia kan uaina lai chu nuam chu an ti ve tho a, mahse suitu te min en a, fahrah nu ui resan pa thihsan ang lek kha a lo nih thin avang hian a uar a pi pu neitu aw te vang hian alawm a le. An phur ve thei lo. Mahse an han uai chin chuan a nuam ti ro vawiin ni ah hian kan tun hun Pathian thu leh hun lo thleng tur Lalpan he ram leh hnam min buatsaih dan tur han sawi tak tak a an han ngaihthlak ve hi chuan an chak ve nia. Vawiin ni a helai hmun a kal chin tawh hi chuan kan ram leh hnam a Pathian thil tum beiseitu te kan ni a, chumi chang chak tawh leh lo thleng thuai thuai se tih nghakhlel tak a Vawiin nia lo thleng thei hma dah lo maw? Tia beiseitute kal khawm tawh kan ni ni vawiin nia hian. Vawiin nia la hre lote nena han sawi pawh hian ngaihnawm hi an ti tan tawh a nia heng thute hi. Chutiang chuan Liandova te unau pi pu ah pawh chuan a nuai hma chuan nangni fahrah pi pu an ti. A nuai chin a lo nuam phian sia. Khatiang khan kan tun hun Pathian thu ah pawh hian Haw u, mite hi phal deuh hian i hrilh hria ang u. An hriat chuan maw? Tumah hian min hnial ngai lo. Kan sawi tak tak chuan a hrethiam lo pawh hi an Amen hi an pe ve thin asin. A sawi lam te hi kan tam a ngai. He lai tang ringawt a au pawh a ni lo. Khawi hmunah pawh kan kalna apiangah, kan awmna hmun apiangah Setana pawn a remchan hun a chuang hian Lalpa tanah hian a remchan hun hi inchu a ngai tawh tunah hian ram inchu a hun tawh a ni. Setana khan Lal Isua ngei pawh kha a remchan hun atan a kalsan ta tih ang khan kan remchanna lai chang hian Setana'n min bei ve vawiinah. Chuvang chuan keini pawn hmun awl hi kan dah lovang a, a remchang lai piangah hian Kan tun hun Pathian thu hi kan aupui ang a, tichuan, chu mite pathum pawh chuan uai lai chuan Liandova te unau chuan lo an lo vat mial mial. Liando lo te in va bu chi te pawh in nei dawn em ni? A, mi thlau te kan chhar ve te chuan kan la nei ve mai ang chu, mi thlau te pawh kan chhar ve ang a, an ti. A tawpah chuan khua lo tlai zo ta. Liando lo chhuk rawh u, kan haw kan kal tawh dawn. Pakhatin, Mawina lo la chhuk su, ka la uai ve lo, a la uai kham lo chu. A sawi dan kan thiam chuan he kan inthen kaina tur, he kan ram lo thleng tur kan inthen kaina turah hian maw a sawi dan kan thiam chuan uai duh lo reng reng hian awm dawn lo a ni vawiin ni ah hian. An han uai chin anga lo nawmzia hi an hre ve mai dawn a ni. A che a changah hi chuan ni e, a, Vawkpui hma tui kep lung paih ka peih tawh lo te hi kan ti thin a, mahse vawiin ni ah hian chu chu a lo hun lo deuhin ka hria. I sawi leh hram hram ang u. Kan unau te an ni si a, kan thisen zawm te an ni si a, an boral hi kan phal bik dawn em ni? Juda, Juda in a ti ang khan, Josefa a ti ang khan, kan unau, kan thisen a ni si a. Tihlum em chu ti ang deuh khan ka nu nau kan thisen zawm te han sawi han sawi la inchhung kual vek kan ni a, an boral kan phal lo, an hre lo chung chung pawh hi kan kuai van va dak ang a, thlera dar rul an damna tur entir tum ang mai khan kan kuai dak ngawr ngawr a, chuta en duh ngang lo chuan thiam kan chang tawh ang keini chuan. Chuvang chuan vawiin ni ah hian Lalpana a thum in pek te hi an awi duh emaw duh lo emaw kan sawi ri reng ang a, an beng an hup a nih loh chuan an hre tho tho vang a, engtik ni emaw chuan hriatchhuah hun hi an nei ve ang. Chutiang chuan Liandova te unau pi pu pawh chu phal taka an uaina talangah Liandovan lo a vah theih pha nih chu chu Pathian thu kha lo inzep ru ṭun mai kha a lo ni. Liandovan lo a lo vah theih phah a ni. Chumi hnuah chuan ram chhuah thu-ah kan lut leh lawk ang. Kan la kual zung zung a, ram an chhuak dawn a, mipa zawng zawng ram chhuah tur a ni si a, Liandova te unau pawh an lo enge hlei enge tleirawl ve tawh a, chutah chuan thingluang an kan ta a, ngati nge maw zanin chu ka sawi duah theih miah lo ni. Thingluang an kan ta a. Chutah chuan Liandova te unau chu mi sirah an kan a, mi chuan a lailum an kan a tichuan a thlang ral a thlang mualah chuan an an thu khawm a, val upa chuan ti hian a ti ta a, Ente u kan piah ral mual su kan ram bei tur a ni a, sawta saum su kan chhuah tur a ni lo va, ho thumah kan insiam ang a, ho khatin he ti hian in rawn lut ang a, ho khat lang an tang leh he ti hian in kal ang a, ho khatin riah buk in lo sual ang a ti. Vawinia hian Vairengte pel lo chanchin tha kan tih laia Vairengte pela chanchin tha hril tur ten he ti hian an kal a, he tah hian an kal a, uak kem te an ti a, maw riah buk te an sual a ni. Mahse chutih lai chuan Tuaisial an ka u kan thingluang kan khan mi te nei lo ti ve an thusawi kha va inang lo tiraw? Aw, Vairengte pela chanchin tha hriltu te chuan ropui takin An ram bei dan tur a an an hawi an thlir laiin lian tuai sial an ka u kan thingluang kanin mit a nei lian deuh a he lam hring lam hi a lo che leh ta tuai sial ngawi mai mai rawh thingluangin mit a nei lo min an hria ang a ti ka u a nei alawm ka kan lai pawh khan ka hmu alawm a khap sup alawm a tia lian deuh a mangang lutukin a bula mite hriat hlau a a nau khap bet tum a tuai sial ngawi rawh min an hria ang fahrah kan nih hi. Kan thil sawi ve te chu mi tan huat thla lo awm ngawi rawh. Mahse Tuaisiala na thil hmuh kha a fiah em avangin ka u ka kan lai pawn a khap alawm, a au ring tul tul mai ni. Vawiin ni ah hian Lalpan kan thu leh te min hmuh tir leh min hriat tir te hi maw khap theih kan ni lo re reng. Min khap zawh poh leh kan au ring tul tul mai dawn. Kan thil hriat hi kan hmuh chian tawh em avang hian a mit khap hmutu tanah lo chuan khap daih chu awl tak tur a nia. Mahse Tuaisiala kha a un khap a tum poh leh a au ring tul tul, Ka hmu chiang alawm, ka kan lai pawn a rawn khap suk alawm a ti. A bula pa chuan, E, Tuaisiala chu enge maw a sawi a, thingluangin mit a nei te tia lo. Aw ka pu a, a lawm ta deuh deuh. Chutah lian deuh a mang ang tul tul. Aw vawiin nia Lalpan kan ram thu te, hun thu te min han hriat tir a. Mahse, a chau chuan mihring lam hi a lo kim ki leh thin a, a lo enge ni, a lo in thlahrung leh thin laiah. Mahse, keimahni nuna Pathian thlarau awm erawh chu a rawn chen a tul tul thung a. Khap thei lo khawpin mihring lamin khap a tum poh leh keimahni a awm kha a chen a tul tul tawh mai si a. Chutah chuan Valupa chuan, Ne, ka pu, hawi han en leh ang u, ka hmu leh chak em ei. Chuti lai taka Pathianin a mi hriat tir chu Davida kha min pe ta nih chu. Davida hriak thih a ni a, a pa Jesaia'n a ute hnenah va kal la, i ute ral donaah an ei tur te kengin va kal la, an chanchin te va ngaichang la, tiin Jesaia'n a va tir a. Tah chuan Israel mipuite leh Filistia ho chuan lo in ep ut mai a. Ei tur a ken te chu bungraw enkawltu hnenah a han hlan a, a ute ho Israel mipuite chibai tura va kal lai chuan Goliatha lo au dum dum mai a, Israel mipuite kha min cho in awm em? Mi rawn inthlang ula ti. Vawiin ni ah hian huho a bei thei pawh ni tawh lo nih chu. Hmelmah hian mal leh mal a in fight ah min cho tawh nih chu. Mi rawn inthlang ula, min cho in awm chuan min hneh chuan enge in chhiahhlawh ah kan awm anga, ka hneh cheu chuan kan chhiahhlawh in awm ang. Goliathan a lo tih lai chuan Davidan chu enge ni sawi tu nge ni ti a Israel mipuite a lo zawt a, annin Philistia Gath mi sipai a ni a, a awm phawlen ziah te, a san zawng te, a ngal phaw te an tia, an lo hrilh mawlh mawlh a, engtin maw a tih lain a lo au leh thin. Chutih lai tak chuan a u Eliaba a lo kal ta nih chu Davida kha rawn khak ta. Chu chu lawm Liandovan a nau tuai siala a khak lai kha. Eliaba chuan ti hian a rawn ti, a rawn zahpui ta. Enge maw i tih le? Heng thleng thlengah te i lo kal a, thla leh Rabiram te ka tu kutah ngei dah a, i chapo zia leh i rilru dik lo zia hi tiin a nau Davida kha a rawn khak ta. Tah chuan engtinge Davidan a chhan? Enge maw ka tih le? A vang a awm a ni lawm ni a ti. A vang a awm a ni lawm ni? Engvang nge hriak thih a nih vang maw le? Tah chuan Tuaisiala pawh chu a ni kan en anga dawt i sawi chuan kan vel hrep ang che aw, kan rek ang che aw an ti. An rek leh rek lo lam a ngaihtuah lo, a thil hmuh en leh mawlh, hmuh leh mawlh a chak. Ho u ka pu i han en ang u, ete ka kan lai pawn a khap asin. Kan ve lo che kan rek ang che tih lam kha a bengkhawn tawh lo reng reng. A thil hmuh kha hmuh leh a chak. Tah chuan Liandova chuan aw Tuaisiala tak hi chu aw, he lampang hi, he mihring hi chu aw a lo zam thin a ni, a lo mang ang thin a ni. Tuaisiala tak hi chu aw, nu leh pa kan nei lova mi min hmuhsit ti zual an. Tah chuan a thenkhatin hetiang fahra thusawi mai mai a patling hei zawng han kir leh dawn chu le, Vairel te pel a chanchin tha hril tura kan thawh chhuah mek laiin kan ram chanchin, he ram chanchin tha hi hrilh kim a nih hma loh chuan Keini chu kan kan che thei tawh lo a ni. Kan ram chanchinah hian kan awm a ngai tunah hian hman atang tawhin aw kan missionary te hi lo haw khawm tawh mai sila aw tih hi ka rilruah hi chuan a awm ve thin a ni. Tah chuan a thenin hetiang fahra thil hmuh sual mai mai en a patling hei zawng han kir leh te chu an ti. Mahse val upa ten Amen ka hmuan ti miau chuan i han en leh ila mawle dawt a lo sawi leh kan vel hrep dawn nia an ti. Chilpik phak lek a nih khan tia an han en a thingluang an han thleng ta. An nih chuan an han en a mahni kanna lai zawn theuh an en a engmah an la hmu thiam lo. Tuaisia lo kal teh khawi laiah mawi thil hmuh chu rawn en teh lo kal teh an ti. Tuaisiala chu kal thet thet a mi kanna la lai lum ni lo a sir a thingluang thlawp a helai thingluang hmawr Tluk tlu chhe lai an rul rul lu lo lawr a kha lo hmu bik kha lo nia. Kei he laiah hian ka kal a sirah hian ka kan zawngin hei a la awm reng alawm en teh u khu a mit pawh a la khap fuk fuk mai chu. An han en chiang nak chuan thingluang hnuaia rul lu lo lawr an han hmuh chuan a lu atanga an han en chuan thingluang hnuaia tak awm chuan hmu thei ve chauh a nih chu. Engkim mai hi a lu hriat fuh hi a ngai. Kan Pathian thu pawh hre fuh tur chuan lu Krista vawn fuh hi a ngai zel. Hmelma Setana pawh hi a pangkhing ringawt atanga hmuh chuan thlir thiam a har. A bul hriat zel a ngai a nih chu. Chutah chuan a rul lua han hmuh takah chuan an han en a, A, ka kanna lai zawhna pawh hi awm reng sia, engtin nge maw ka lo hmuh lo le? an ti vek. Vawiin ah hian kan kan sup sup a, a bul lam kan hmuh si lo avang hian a bul lam hmu lo chuan kan kanna lai kan kalna laiah hian a lo awm reng sia, engtin nge maw ka lo hmuh loh le? Vawiin ah chuan a a sawi lai pawh khan kan kan thinlung kha a var uar a nih kha maw le an tih ang chauh a ni. Lalisuan zinga awm lai khan chuan kilpuia amah ni tih reng an hre lo a, mahse a thusawi lai khan an thinlung erawh chu a var a, amah ni tih an hre lo ang khan vawiin ni ah hian kan thinlung tih var a awm te hi. He mihring lam hian a chang chuan a hriatthiam pui lo thin a ni. Chutah chuan, E khai, hei kan hlawhtling a ni ber lo a mi? Hei hi thatila a ni mai lawm an ti. Chulai te chu a pawimawh asin. Chutah chuan, a that tur chuan an han inbuatsaih ta a. Khawnge val upa ho kha lo kal teh u. Fei king in awm em? A lu ah hian a then in rawn chhun ula tukhum ah a chal dar ah mawlh mai hian a chal dar a pawimawh dawn ta nih chu. Chutah chuan tlangval pathum kha helam ah lo kal teh u, fei nei ho kha a chal dar mawlh kha aw. Aw Goliatha bei tur ah pawh chuan Davida chu a la zawm ta zel a. Davida khan a chal dar ah a ni lawmi a vawm thluk kha. Chutah chuan a chaldar an han chhun a, a han tal ta. A taksa ah te chuan chhun se la maw? Khatiang rulpui lian lutuk kha an chhun hlum dawn lo. Hmelma Setana hi a beihna lur tur lai hi hriat a van ngai em? Mahse hmelma maw kan tih hi kan tan kan tan pawimawhna a la nei leh dawn. Vawiinni ah hian paih tur lai hi a la awm lo. Zawngdulin u vunina a tuam chhungah hian thuthlung bawm a awm tlat mai. Tah chuan an han a ti hlum ta a, chaldar ah tak mai an han chhun a, an han ti hlum tak ah chuan an han chan vel dawn a, a lo rit nasa si a, a dul a a pum a puar si, e khai a chan a har em ei, khawnge a ti awlsam nan a pumpui hi in hai chhuak phawt mai tih ang awn tia, a pumpui an han hai chhuak a, e khai a thi lei hi lian a nih hi rit em ei, thingkak ah. An banga an ṭawn bet a kraws ah an kheng bet a nih chu. Lal Isua an duh lo va kraws a an khen bet ah khan a lo lang ta a ni. Chutah chuan thingkak ah an banga an ṭawn bet a. Tah chuan a pumpuiin lak chhuah hnuah a sa ṭha an han en khan it awm taka rawn lan tak avang khan Liandova te unau kha, kha unang ni hei hi zawn ula, lui mawngah zu su ve rawh u. Khutah lui mawngah an ti. Tah chuan Liandova te unau chu lawm lo mah se, an chan tawk an pek a kha lui mawng lama inzawn thlak ngai a, mittui tla chungin an inzawn thla ta a ni. An inzawn thla an inzawn thla zel a, a tawpah chuan Liandovan, Tuaisial, hetah hian nghat tawh mai ang. Engati nge maw mite hian thil tha hi min pek ve duh lova, an duh lo hlir mai hi min pek bik le a ti a, a mittui a tla a inhru koh koh mai a. Tah chuan an kal dawn a thla thi an siam sak. Val upa ten hei hian in chan dawn nia lui mawngah zu sil rawn ti a, mau an siam sak, mau chemte an siam sak khan a zai thin a, ka u tap tap te su hei eng emawni ka zai ri ret ret a nia, Lian Dovan, e tuaisial khawi khawi suh, khatiang rul pumpuia leh nghal engmah zai rik tur awm lovang a ti, mahse tuaisial an a han zai leh a, ka u lo en te khawi eng emawni a tle vet vet a nia, chutah zet chuan. Liandova chu mittui nen a va kal a, khawi maw a tia mittui an hui an hru a an en nak chuan a chungah chuan ego zawng a lo awm lo, thi leh dar rangka chak hlir mai kha a lo awm ṭun mai ti hian a tia alawm Liandovan enteh tuaisial ṭawng ring suh an hriat chuan min rawn chhuh vek mai ang enteh kan zawn lai pawh khan a rit kan ti reng a ni lo tih kha tiraw a ti ta vel a nih chu. Aw vawiinnia hian e, kan zawn vawiinnia kan zawn kan phur rih thi maw? Zeiṭe ni hma chuan a va rit teh lul e, lian do thlang deuh ah tih ang mai kha, sava te lam pawh khan lian a hram ri chuan lian do thlang deuh ah la rawn ti ta zel. Lian do atan chuan rilru nat loh chi hi a ni lo asin. Sava lam pawhin a lian do thlang deuh ah tih leh zel, mihring te maiin a tih tawh nak a lai a, sava hram ri thlengin a a tih khan a rilru hi a tin a lehzual em em mai lian deuh a kha. Chutah chuan chhaka sa sa chan ho hlim thawm lah chuan haw haw dur dur a, a kha tawkin lian deuh te unau kha in la awm hnai lutuk kan rawn vawm dawn che u an ti. Chutah zet chuan lian deuhan an thil zawn chhung ami kha a hriat chian tawh avangin E khai min rawn zawn su kan kal zel dawn, kan chhuk zel dawn hei kan kal zel dawn, min rawn vawm su aw vawiin ni ah hian e mite sawi chhiat te a chuti kha ti pawh min lo ti mahse kan thil zawn hi kan hre chiang em? Vawiin ni ah kan bawm zawn hi kan hre chiang em? Zawngdulin u vunin a tuam mahse maw a taka lo lan hunah chuan e Krista kan pasal kan neihna tur a man tur a ni tih kha hriat tur. Chutah chuan an inzawn thla zel a, min rawn vawm su kan kal zel dawn. Aw thil zawn a hriat tawh chuan e, Tlawm thla kha tan a har tawh lo. Kan inhriat chian chuan ho i chhuk zel ang u, i tlawm zel ang u, kan thil zawn hi a him theih nan i tlawmpui zel ang u. Vawmphak leka kan awm chuan kan na kan na mai dawn a, engvang maw kan natna chhan chu kan tlawm lo vang maw le? Mi a tlawm tak tak chuan i chuti khati min a tih pawn a dik alawm, a nia lawm. Mahni nihna min a pawm theih chuan tunge maw na ngai le? Mahni nihna ah kan ngaih tlat lo vang hian alo maw kan nat thin le? Kan tlawm lo vang hian alo maw kan nat le? Ho vawinia kan bawm zawn hi chu maw tlawmna puan sin pui a ngai, tlawm thlak pui a ngai. Hun nunung rawngbawlna, tunah chuan hun tawp rorelna kan hnaih tawh a, hmangaihna a rawng inbawl tawn tur kan ni tawh a, hmangaihna chuan enge a ken? Hmangaihna chu dawt thei angin a nei bawk thin. Hmangaihna chuan a che mawi lo lova, uang lova, mahni hma sial lo a fel lohna a lawm lova, thutak erawh chu a lawmpui thin. Engkim a tuar hram hram a, engkim a ring a, engkim a beisei, engkim a tuar chhuak thin a tih kha. Chu rawngbawlna hnung hmangaihna chu vawiin ni ah hian Kohhran hote leh helai lo kal he ram leh hnamina kan phurh chhuah tur chu he thuthlung hi hmangaihna kan inzawn tawm a lo ngai ta a ni. Chu hmangaihna chuan tlawmna a keng tel a. Tlawmna lo chuan Lal Isua pawh kha tlawm lo se pawh India chhandam kan ni thei lo. Chuvang chuan hniam taka kan kun anga tho chhuak thei turin chakna kan dil thung ang. Phurh chhuah tur a nih chu phurh chhuah tur. Min phur a phurh dawnin a tlawm hniam a ngai, a thut hniam a ngai a, a tho chhuak leh thin ang hian Vawinia Liandoa te unau pawh an thil zawn kha a hriat chian tawh chinah chuan an kal ta sawk sawk a, lui mawng lamah chuan mite haw rem an nghak a, an ro ta khawp mai a, mittui tla per pur a a zawn thlak a kha, aw Vawinia hian e kan ṭahpui thinah hian a chhungah hian ṭhi leh rangkachak leh dar hi lo awm ṭhin a lo nia lo mawle. Mahse kan zai ṭeh hma hian paih mai hi kan tum ṭhin a, hawi zai ṭet ang u, a chhungah hian eng nge maw lo awm le tih hre tur pawh hian kan thil kan tawna hi hrefiah mai ang u, chhiatpui nan hmang lovin a chhunga awm hi hriatfiah hmasak i tum ang u, chuti chen chu ka sawi hrih reng dawn a ni. A la thui sia. Nia. Chuti chin chu ti hrih mai ang u, a thui dawn lutuk, ka tui chho dawn tlat. Duh tawk hrih phawt ang i Pi Mingtein rawn eng lo sela an in ram thu a rawn luhpui leng a tikhan keini unau hi chu eh chang eng nge ni tlangsam leh Japan lo ang mai a a hna in lan chhawk ang a tia kan in lan Chhawk hi a ngai thin a, an in ram thu atangin a a rawn khel chho ve leh turah ngai ang. Lalpan kan zat tan thlarau mal min sawn sak theuh a si. Kan nawi thin khawp mai a, tikhan a ti thut zel a, lo in rin viau hi ngai thin a, zaninah hianin i dar kar chan ve chuang hi kan la nei a, i eng emaw chu kan sawi ri ve chho ang a, i kan inkhawm dan hi I vawi khata mi tena evangelist thenkhat ten sermon an zo ang hi ni ve lo a, a la rawn sawi zawm char char dawn ni kan inkhawm khawmpui chhung khan. Chuan kei pawh ka sawi zawm mai kan tih dan chu ngaihthlak zawm loh buaithlak deuh, a hma lam ngaihthlak loh buaithlak deuh ang kha ni ta. I zaninah hianin Lianduha te unau chungchangah thuril thuk tak, Inthup awm te i han sawi tak tak thin ama chuan hi hian a ropui ka ti a, amaherawh chu ani hianin a dawn dan nge ka hriat chu tuna a sawi ang kha nia, hetia a sawi phenah chiah hian a sawi rik lai hian keimah hianin i thanthup phena thil rawn inrem hi a lo fiah ngawih ngawih mai thin a ni. Tehkhinna nichina a han sawi angah te pawh khanin i enge ni umm. Lian deuh te unau chanchin chungchangah nang nu ui re san, pa thih san tih lai tak te kha awmze nei ril lutuk a ni. Chu chu Bible atangin zuk luhpui ta ila, kan nu dik tak chu Evi a ni. Lucifer a lakah min ui re san a, chuan pa tirin a fapa Lal Isua Krista khawvelah lo kalin, Juda te pawn dik tak chuan an lo hai chhan te chu a thi daih kha lawm buaithlak chu maw? Pathian thi daih neih hi buaithlak deuh mai nia in hrethiam bak lo ang maw? Sakhaw dang ten Christianity, Kristianna an awih loh chhan pawn Pathian thi daih kan neih hi ni tlangpui Juda te pawn an hriatthiam thei lo chu. Mahse kan nihna dik tak chu nu ui reh san, pa thih san chu zawng chu kan nihna dinhmun dik tak a ni. Pathianin fa nia Adama a fapa nia chi thlah tam tak leilung luah khat tura min lo din ah hian kan nu berin min ui reh san tlat a ni tih hi chiang em em a ni. Lian deuh a te unau, tunah hian ka hriatthiam dan chu keimah hian thanthu te hi ka hria pawh ni miah lo. Mahse mahni lawkah pawh keimah a thu lo awm chu mak deuhin India lakah hian ka chhin a rim thut mai ni. Chu chu EKK Kohhran kan hmuh zan a nia hei i thil te hi kan han sawi thiam lo em em khawp a, AZN an tia Pu Zohera te pawl din kha khami Rising Day kan ti mai ang i khami life te pawn an rawn peh chhuak pek chhuah kha khami zan kha EKK Cross Bar hnarkaitute kan hmuh zan tur a nia. Pu Zara hian engkim min cover sak E ti lo khan ka lo sawi nep em em a, an ni kha kan hmu dawn tih pawh kha ka lo sawi mang lo a, ka lo kal thei lo zanin chu chhungkaw program kan nei tia, engatinge in sawi lo a ti leh sia tiah khan chumi zan chuan record a ngai lo niang chu ka ti leh mai keimah chuan chumi zan chuan ka thin hi rim thut mai a, chuta min sawi tir chu Mizo than thu bawk a ni rawn tlan leh daih ni, ka hre em em pawh a ni lo. Mauruangi chanchin hi keimah hian lo lut daih mai ni. Mauruangi chu a nu nuhrunin a chawm a, thi lo chauh hei, thi si lo, in hrethiam em aw? Favai pek kha chuan a thih chu thi em lo, mahse a cher ban a ni maw? Ei tur tha ei lo awmzia a ni. Chuan India lakah ka thinrim thut, Mauruangi tang khan kan chanchin kha keimah khan a lo lang ta thut mai ni. Ka thinrim thut. India in 1960 47 bawr vela India in an fa ni tura min lak loh khan nuhrawn chawmin a ni min chawm tih kha ka thin kha an rim thar ta nih chu. India in a min chawm dan teh hi ih khei sorkar hna kan thawk ve a ih ti hian te pawn ti mai thei. 190 chawmin fund zawng zawng kan rawn tum a, nangmahni thiam lo kha alawm, in ei ru fai vek te pawh an rawn ti mai thei a, mahse an in ei ruk dan hi ka hria a ni keimah hian kan ti ve mai mai teh ang, an in ei ruk dan hi ka hria a ni, engvang nge kan tih chuan fund lo ka la kha a tak tak hmuh tur awm hma khan utilization certificate kha an zuk provide a, An zuk lui a, utilization certificate chu eng nge kan tih chuan fund a lo kal ah kha an hmang zo tawh tihna certificate mawle. La awm miah lo ah khan certificate an zu hlui a, certificate chu engtin nge an zu hlui thei? Tute emaw hian hre reng chung si hian la hmang zo miah lo, a tak pawh la awm lo hian an sign mai a ni lo maw tih kha a ni. Chuan chu chu a nih leh nu tak ni se la a lo pawm tur em ni chu chu? Nu tak tak ni se chu a hmunah a rawn kal ang a, hei maw fahrah chawm te chu a la puitling hleinem, hnam chawm turin min la lut a, a la puitling hleinem. Nausen a nia, a lo chawm seilenna tur atan chuan nuin Fahrah a chawm a nih chuan, chhungkuain fahrah kan chawm a nih chuan hnute atangin ama tana tha tur pawh hre kher lo ang. A nuin ei tur tha pek te pawh a paih mai mai ang. Mahse nu chuan paih loin a hrai lui ang a, a lo chawm si lian a. Chutiang atan chuan vawiin nge hian ka thiannu Mapuii hi a lo kal a. Ama hrin miah lo hi a enkawl sei lian ve a ni. A chiang tlat a ni khatah khan. Mahse fahrah Fahrah anga enkawltu Mauruangi nu ang ina min chawm chuan hetiang hi a lo thleng thin a ni. A chaw pek ang ang pawh kha dai bo mai mai mahse a fa ni lo a pawi hlei nen. India hian kan utilize tak tak lo, project ropui tak tak min kan min pe a, kan tih leh tih loh ah hian min en dik sak lo a, nuhrawn a ni. Ka ti tawp. Nuhrawn a ni. Mi in fa ang tak taka a enkawl dawn chuan Hong Kong te ang khian min enkawl tur a ni ka ti ve tlat, ka chhin a rim thut a nih chu. British hnuaia an la awm chung, colony hnuai awm chung chuan khiti em em a changkang khian anni chuan China hnena an pek let leh tur, an pek let leh tur pawh London khawpui aia changkang leh ropuiin Fa tak tak angin a chawm sei lian a, a neitu a nu China hnenah a pe kir leh a. India hi chuan min pe ve. Ka hriat thiam dan chuan kan nghei lohna tawk hi min pe a, min pek chhun a ei rute lah an ei ruk pawisa khek lo. Min chawm sei len a, in dang tur khawp in min enkawl reng reng lo a. Vawiin ni thlengin engmah nei loin min siam a, Mauruangi ang khan kan lo thi tep a lo ni. Lawm vakna tur a awm lo. Lawm teh chiangna tur a awm lo a ni. Utilization certificate pawh chu engtin nge an lo pawm leh mai? Ele, India hi maw kan hre a, ka hriat chin chin ka sawi mai teh ang. Hei a lo lang thut keimah hian sawi a ngai nen chu ka sawi tum pawh ni lo report ka peng ka ti sia. Ka khur deuh tlat ka chhungril hi ka chhin a la rim tlat a ni. Sum tam deuh he laia an sanction tawh keng ṭin ṭen khan he lama mi kha an siam lo vang khan chu tho chu pawt chhuakin Minister te leh IAS leh a ti thei zawng zawng inlungrualin Utilization Certificate leh maw sum he laia eiruk tur keng ṭen ṭen khan vai ho an zu vawm a anni khan an lo pawm. Chutiang mai mai inbum kual chuan he India hnuaiah hian bawlhhlawhna leh tenawm chi tinrengin chawm seilenin kan awm a, favai min ei tel tir duh si tir tir karah hian maw? Chuvang chuan nu tak chu ni se a lo kal ang a, nakinah hnam te mit hmuhah ka la mual pho ang tih hlauhin India hian He hnam hian engtik nia maw chuan in dan te pawh la duh ve nga ka mualpho lutuk ang tih hlau hian min enkawl a tum lo a, min tih hlum thak ang a, anmahni chu thi vek mah se la an ram hi lawm kan duh tih kha an lo tum tak tak, an lo tum tak tak. Chuvang chuanin ka khami nia ka khazana ka thinrim ta thut kha keimah awm sa pawh ni chuang lo, mahse kei ka hima lo awm chu. Fa tak angin min chawm se chu fan lo kal te pawh a tak takin kan hmang em tih min en sak ang a, a tak takin a awm em chumi hma lo chuan kan pe tawh dawn lo chuan tiin puitling turin min zirtir tur a nia, vawiin ni hi kan thleng ta a ni. Chuvang chuan tunah chuan tih tur a awm tawh lo, sangha a lam hawi a ngai. Sangha a lam hawi a ngai. Keini nu chu chunglam Jerusalem a ni. A tir te min hringtu hnam te pawh kan sawi thin hi. Vawiin hian Zanina hian ka thiannu hnenah khawnge Josefa kawr fuar tial an tih YouTube a ni lo WhatsApp kal tlang a an rawn post a kha te i rawn print teh lian kel kawlhin an tia hei ka rawn keng a ni. Lalpa hian kan lam hi min khauh chhuah tak tak a tute nge kan nih? Tute nge khawiah nge kan nih? Tute nge kan inhriat hma atanga kan nihna dik tak kheuh chhuak tur chuan nuhrawn in min lo enkawl a ni tih hriat phawt i ngai. Chu chu thlarauah leh tisa ah. Chuvang chuanin tisa ah leh thlarauah nuhrawn in min enkawl a ni. Chu chu kan hriat a ngai a. Tunah hian khawvel hriatah India hi ka khing dawn kan ti ta mai ni chu chumi vang chuan. A fa angin min enkawl se tun ang mai hi ka nia. Khawnge infrastructure lian, khawnge lo in dang thut ta se, mi in fa tak a enkawl a, a fa u ber in dang tur chu maw? A nupui fa naute leh in leh lo a nei lo hlau a, a nupui fa naute inchawmna tur nakinah tiin a buatsaih vek a leh i in dang thei ta e an ti thin a ni ngai a. Lo in dang ve dawn teh reng pawh ni ila, independent te pawh i lo sual ve teh reng pawh ni ila, pakhat mah. Kan inchawmna tur awm loin tunah hian favai nen min la chawm ang vel kan ni. Chuvang chuanin tunah hianin khawvel lakah hian ka ti mualpho dawn ka ti mai ni. Ka ti deuh tak tak. I haw u hnam dang hi i hmelhriat in nei em? Enteh Hong Kong te hi chu maw British hnenah khuan zu tlan ila, Hong Kong te hi chu maw enteh an a nu leh pa hnena i pek leh dawn a fahra i enkawl lai khan khiti kawp khian i chawm sei lian a maw enteh India ve chuan kum 70 chhung hi enteh kil khawr tin hi hnam dang lo kal hi lo hmuh tir tan tawh ila hetiang hi ni India min chawmna chu tih hi ka chak deuh tlat ka thin hi rim deuh tlat mai ni. Ngei si lo. Engmah nihpui si lo. Kan han helh dawn hlek a, kan hmuiah hian eng emaw chi thlum chhe te puarna khawp ni si lo, thlum tawk vel lek hi an rawn tat thiam em em a, min en chu mai ni lo va, an fan te pawh chu min la ei ruk pui leh nghal an mahni min pe tu in. Chutia ang chu India laka ka thinrim dan hi ni. An mualpho ve khawp ang khawvel hriat ah hian kum 70 chhung fa anga lo enkawl hetiang hian maw he ram hi i lo enkawl an tih loh nakah ka ti tlat. Khawvel hian mak an la ti ngawt ang. Tunah a harh chhuak tan a, a rawn ti ve dawn tan a, keini kan lo harh leh hman tawh se kan duh tawh bawk si lo a, tih mualpho viau thei a ni ka ti tawp mai ni. E ka ti ka sawi bawng bawng dawn. Zaninah hianin chu ai nasa pawh chuan ka la sawi thei a ni. A chan chu khawiah nge? Vawiin hian milian tam tak leh min nuihzattu ten nang hi independent i ti ve, eng nge kan ei ang ha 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 min tih tum a ni. Maw? A ni reng alawm, chu tak chu India ka khinna tur a ni. Engmah nei lo, sawrkhar hna pawh awm lo awmzia chu fapa ka va indan tir dawn a, hnam angin a lo puitlin ve tawh a, a eizawnna tur pawh siam sak lo, in leh lo pawh siam sawk lo ang tluk vel. Sangkhat chawkua 47 vela kan nihna bak kha eng nge maw kan la neih viau le? Kan building lian te hi rei lo te ah lir chhe te pawh nghing se chim tur mistiri ina chawhpawlh thiam mang lo Karimbanj mistiri ina cement a proportion pawh hre mang lo in a sakhi la tam ania min chim khum tep tawh ania chutia ang chu kan awmna ania khawiah khawvel hriatah hian India hian he ramah hian kum 70 ka enkawl chhung hian he ramah hian hei hi ka siamsak tih kawh tur enge neih han sawi teh u tuna zan in awm te hian. Enteh hei hi hei te a kawh tur. File lamah khan an en dawn anga maw? Kum 70 chhung kha development sum heti zar crore chu zizak chu ka pe tawh a nih leh khawnge awm si loh an ei ru zo aniang. An mahni ringawt chuan an ei ru zo lo vang. Dan leh dun tha tak nei ni lo mi? Installment vawi khatna i va pe phawt anga, a installment vawi khatna kha tha taka a thawh loh chuan a next ah khan i release tur a ni lo a ni lo a mi? Kha mithiam chuan an hrethiam mai ni. Engati nge second installment i release? A hmasa kha a thawh leh thawh loh naupang mai a ni hi he hnam hi. A taka awm leh awm lo i en em? A taka awm leh awm lo a en lo va, a tak awm lo a kha boruak a kha utilization certificate in he rama development zawng zawng hi an pumpui tan an lo hmang zo vek tawh a lo ni. Chuvang chuanin fahrawn nuhrawn a ni. Nuhrawn a ni. He hnam hi an lo hre rawh se, nuhrawn hi kum 70 chhung cher em em in hmuh tur awm loin vawiin hian kan hrawn a. Kan lo puitlin hma pawn min en sak lo va, ka ei leh ei loh pawh i en hek lo va. Chutia ang chu nu tura Pathianin min pek daih, Pathian phalna in a ni. Chuvang chuan khawvel hriatah hian a ni leh hnam naupang a nia lehkha pawh thiam lo a, vangchhia a, lung a keu deuh hlek a, hei hi Ganesha lim a ni e, chuti khati Makara lim a ni e tia bum tawk leka a ngaihnam kha kan la ni reng a, tun then pawn min la bum a. Mahse theihtawpa kan hnathawh te Lalpan hna a thawk ve niang tun sorkar thar hian mahnia ni 15 April niin ka hria tah khan order notification thar ber a chhuah chuan Government of Mizoram a nih chhung chuan A pawi lo. Government of India hi nih tir suh u, independent hunah kan buai ang ka tih chiah kha an rawn hre chho ve niin ka hria, he sorkar chungah pawhin ka lawm. Art and Culture Department in a thu chhuah ah chuan Archaeological Site Protected tih ah khan Government of Mizoram tih hming sign ngeiin Vangchhia te leh kan hmun hlui zawng zawng an rawn rin lut ta vek a, a hlui pawh awm mai thei mahse a rawn delh kilh tha leh a, a lawmawm ka tia, mahni lawka Vangchhia a ASI ho han kal chuan mipui khan han khawm tha leh a, an lo lawm tha leh a kan han kal tawhna khan khatah khanin engtin nge an tawng kha an tawng dawi tawh ti rawh u. Chanchinbu kha ka la kawl reng a ni, an tawng dawi tawh a ni. Vangchhia hi min en keu kawl tir phawt chuan a kalna zawng zawng te ropui lutukin kan siam ang tia mipuiin han thlem leh tan vel a ni. Chu chuan he sorkar pawh hian a humhalh tha dawn niin ka hria ka lawm em em a ni. Chuvang chuanin a dih takah chuan Mauruangi kha a in zawk a ni daih. A A pa nena an in leh lo a ni daih. Mahse a nuhrawn khan a neihsak vek a, a pa thlengin a neihsak a, favaiin a chawm a. Chutiang chiah chu India ina kan chunga a thil tih hi ni tlat a ni. Kan ro thil zawng zawng, oil zawng zawng hi royalty chauh min pek a, a dang zawng min eisak vek a, min rep ral a tum a ni. Min rep ral a tum a ni. Kei chu ka lungawi tawh lo. Khawvel hriatah hian kum 70 chhung khawnge in development lian tham awm khawnge hmuh tur awm lo he hnam angin lo ding chhuak ve ila, lo in tung nung ve dawn ta ila, pakhat mah awm lo hian kum 70 chhung hi hei hi mi in fa taka enkawl dan em mi tia khawvel hma khin hi ka chak tawh a ni kei chu. Ka sawi ve pawp pawp mai ni chu hmeichhia mah ni ila a tak tak a ni chu ka sawi. Chuvang chuanin ih ka rawn ri thut a nih kha. Tichuanin chumi tur atan chuan hnam te kaih harh kan har em em a, hnam te kaih harh kan harh avangin Lalpan min hriatpui a, kan au ve tan tan a, mahse min min nuih zat mai mai a. Mahse min min nuih zat avanga tawp thei pawh kan ni lova, kan tih theih tawk chu kan ti zel a ni. Mahnia pawh hei Puma biakah a lo lang a, CAB protest day hnuhnung zawkah khan Haw u, placard i siam ang u tiin a ni thluak atang hian a lo chhuak ta, a ngaihna reng reng ka hriat loh laiin Lalpan a rawn tir ta a, tah khan independent placard te khatiang kha Hello China hi chu i ti tawh lo teh ang u, haw u, fa in dang tur ang hian India hi dawr zawk ang u tiin keini chuan khalam kha kan hawi a ni. Tute emaw sal atanga chhuah a, tute emaw an sal ber rawn chhuah a, chu mite pawh chu englo ang vel a ni. Ro nga deuh maw? Mahse la naupang si a ro tih dan thiam miah lo ang kan ni he hnam hi. Ama ro hai dan te, ama ro hman tangkai dan te engmah hre lo mahse ro ngah deuh si. Tute maw ro duh vanga infa chhawk chak ang vel hi India leh China hi an ni. Duh bik tur ka hre lo a, ma pumma biak hian duh bik tur kan hre lo a. Engpawh ni se thim te a lo la thleng lo bawk a, lo thleng tur ni lawh lawh se chu pui pawh kan ti chuang lo a, ti rawh pumma biak. A lo la thlen loh takah chuan A neitu zawk zawk ina kan ro heti taka min neihsak tum reng mai chu khawnge tiin placard te siamin inbei ve tak tak teh ang aw tia hei zak miah loin kan han tar chhuak a. National News ah te kan placard siam te khatiang khan tih lanin a lo awm a. Vawinia hianin mahnia hei Pu Ruata report te rawn pe ve thei dawn lo mawni ka tia kan veng ami a nia. Pu Ruata chu mihlim sang a chang leh cross pu tawrh a chang leh biakinah Flag a rawn pu vu vu nga laiah te va ding pui rawn mi a ten ram hi an siam dawn niin ka hre tlat. I a a ve khawp mai keimahni ang vela a ve hi nia Pathian tir a nia chu chuan min rawn phone a hei Hmingte ni thum leh ni li inkar ni hnih nge ni thumah khan Imphal-ah khian hetia CAB chungchangah kan ram kan hnam North East te intiam rual ngai tawh a hriatna a awm a, North East People Conference tiin an ko tawp mai a ka han kal a ti. Chumi a han kalah chuan amah kha khami session a moderator ang khan hming a rawn sign nghe nghe a, chutah chuan pawl pakhat a piang ta a, chumi pawl piang chu North East Forum for Indigenous People tih in North East an a lo piang ta. Ni 30 April khan first meeting tiin Shillong an nei leh. Chu chuan enteh Hmingte tia min rawn hrilh ve a, ropui ka ti khawp mai a, chutah chuan i Tripura tih nge state dang pahnih atang ten min rawn zawt a, min zawt ve a tih amah chauh kha Mizoram atanga kal kha a lo nia. Chu chuanin min rawn zawt a, nangni kha CAB protest day te khan independent placard te kha in han keng a, an man ve lo e cheu em mi? A ti a, an ti a, man lo ve ka ti a, ngati nge a ti a, Tripura tiin ka hria chu mite chuan, anni chuanin kan ti ve dek dek, hello China kan ti ve dek dek a, keini chu tun thlengin zel an la tang ti. A lo hlauhawm tih pawh kha kei kan lo hre vak lo a ni. Mahse hnam danglam tak kan ni tih a chiang a ni. Vawinia North East pawh hian keini hnam hi min en mek a ni. Chuvang chuanin Liandova te unauah khan khawvel pungpui hian sakawlh Lalram tih te thupuan Lalrama kan hmelma lian ber a tawp a sakawlh vawr tawp lo lang tur kan tih hmelma lian ber lo lang tur hi mi tam tak kohhran tam tak te pawn Vatican khu kan zuk thlur bing ngut ang maw? Sakhaw dik lo tiin kan zut a, zuk tih chi mit theih ni te pawn hriatna beih te pawh kan tum thin. Mahse, Liandawa te unau atanga lo lang chu a lu ah a ni. A meng hmuh a ngai a ni tih kha dawt a ni miah lo. Chuvang chuan a mit meng hmutu nih a ngai a, a mit meng hmutu pawh khan ka hmu tlat a ni kan tih ngam a ngai a ni. Chuvang chuanin i thanthu bawkah ka lut leh ang. Zaninah hian ngati nge maw sawi ka khi kan la sawi leh lawk teh ang. A chip chiarin nakinah kan chhunzawm chho zel ang. Rul kan thanthu pakhatah chuan hei hi awm a ni. Chung leng leh hnuai leng indo. Chung leng chu Van tirhkohte leh Pathian lam hnuai leng chu Setana leh a tirhkoh zawng zawng final conflict khawvel vawr tawp e indona awm tur a lo entir daih mai ni. Chumi chumi indona lo awm tura chu khawi atangin nge bul a lo tan a, engtiang anga lo hmachhawn chi nge kan tih chuan Satelina rul tui a bawh keh atanga lo intan tur a ni. Chuvang chuan he hnam hi muang angin langin Engmah ti lo angin lang mai la, rul tui bawh keh tur hnam kan ni tih hi zanin hian ka sawi dawn a. Hallelujah! Israel te Pathian chu fakin awm rawh se. Chuvang chuanin rul pui tar tui kan bawh keh sak anga um pawh min um zui nasa khawp ang. Min chhan ngam lo pawn tam ang. Marawh chu he hnam hian kan bawh keh anga, chung leng leh hnuai leng vawr tawp indohna kan luhpui anga, hnehna kan chang ang, Thlarau Thianghlimin min pui anga, mupuiin min lo chhan dawn a ni tih hi ka sawi duh a ni. Chuvang chuan bul tanna te leh lian a ni lo a, muang a ni lo. Satel pawh khan dik tak chuan maw a zuam em avanga i zuan ka hlen tum kha ni bik miah lo. Tute emaw nan cho a ni. Tute emaw nan cho a, inzuan ka hlen a ti. A, kei chu a ti ve tho. Ka bawh keh palh ang a ti. Rulpui hi chu kan lo hlau hlawm a ni maw? Mahse, a, ka chhan ang che titu no avang khan, ka chhan ang che titu no avang khan a ni leh aw tia, ka chhan ang che titu khan a zuan ka hlen hlauh a, a bawh keh a zuan ka hlen hlauh a. Ka chhan ang che, Kohhran ram atangin kan rawn piang ve heng thu zawng zawng te, ka chhan ang che titu te an chuan ka leng hlauh a. Engmah hre loin Kohhran ram atangin chutianga min chhan dawn chuan aw an tia ka han zuan ve tawk a, a keh chho dawnin a lang tlat a ni. Tunge min chhan ang aw? Keh chho dawnin a lang tlat a ni. A keh vel tan tawh a, min tan chhiat san Sakhi kha a ka chhan ang che titu kha nia, a keh ta rup mai si. A hlauhawm leh deuh nia nga. He khai kei chuan ka chhan ngam lo che, tlan mai rawh min tlan mai. Kan chhan thu te kan ang chho vel chho ang tih hi a lo awm khawp mai. Chuvang chuan sawi tur a dam a ni. Chuan vawi nen ka sawi duh chu, Chi tih tham lo te hmangin ka thik tir ang che u, chi sawi tham lo te hmangin ka thik tir ang che u. Inkhawmpui hmasa ka sawi tawh. Chi sawi tham loh hnam tlem tlem kan ni ang. Thimthuah ni lo thek ang maw? UID ti tawh ho chu an thi fai vek ang maw tih lam kha ni lo, chi sawi tham lo tih hi. A sawi tur taka chu hnam angin kan ral tawh a, DNA test a maw ah hmuh tur mang a awm tawh lo, chi Israel na chi sawi tur a awm tawh lo tih na. Kan Juda pengpui Israel rama mite kha chu a DNA test ah te chuan an la piar awm ṭek ṭek hian ka hria maw? Mahse Juda khu chi a sawi tur awm tawh lo hmanga a chhik tir na tur a lo tlan ah chuan Beih fe ka tum a, lei hnuaiah te rul inkua a hreuh reng reng a, rulpuiin hun nununga sakawlh la ram inphet chho a nih chu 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 ka sawi daih. Hei hi a tak tak a ni. Mi tam takin rinthu leh mit eng emaw sawi mai mai min tih mahse thalai tam tak te hian Pindan chhungrila an nu leh pa te nen an ngaihthlak ve hian Pi Hmingtei thusawi kha tak tak a ni an ti tlat a ni. A hre tun awm tlat a ni. Chuvang chuan Sakawlh Lalram insang phek chho a hi chu tui tak mai rawn piang tura chu he ramah hian bawh kein anga khawvelah hian a um pawh min um zui ang. Mahse engemaw chinah chuan rulpui hmuh phak loah rul chuan engtin nge tih thupuanah khan a ka atangin chu hmeichhia chu nan tumin an ti chhuak vak a, mahse lei chuan a ka ang a, a lem zo ta vek a, a tih te kha sawifiah a ngai maithei tun inkhawm chhung te pawh hian thupuan chip chho te pawh a ngai maithei. Chuvang chuan thuril thuk tak tak chhan thu nena inkaihhnawih chung hunah chuan engtik va ko in nge chi sawi tham loh te hmang chuan a thik tir ang. Ele, Genesis zawng zawng a ngaihnan hriat loh te hi kan than thu ah hian a inbel fai vek mawle. Chu chu kan la phawrh tha duh lo zawk a ni. Chuvang chuan khu hnam Juda hnam pawh khuan mak tiin he hnam hi an la chhuina tur chu vangchhia ah khian Archaeologist ten an khawih tan dawn khan Israel ram atanga lo kal ten he lungphun te hi a a zir chhuahna hi min telh tir ve ro an tia, India fing pakhat lutuk hian a lo phal re re lo. A chhan chu kan zik chhuahna hi an chiang zawk daih India hian kei ni a ni. Ka hriat ve chu mi sawi chu Pu Chhanhima pawh kha an bei tak tak lai khan India President chuan Hetiang an tih chuan hei, silai tel loin kan indan tir a ngai dawn ni tih khawpin hnam an han beih tak tak chuan chutiang chu lo thleng tlat a ni. Chuvang chuan kan nihna kan hriat chhuah hi a a hlauh ber a nia. Chutih lai chuan vawiin hei inkhawmpui kan han buatsaih tan leh lai hian Josepha khan hmuchhuaktute chuan Israel rama Mizo awm ten hei hi an rawn post a ni tia hi kan group ah busy puiin a rawn post a, ropui ka ti lutuk a. Chutah chuan hnam anga kan harh chhuah theih loh lai hian chumi an rawn post chu kei pawh ka thinlung zawng zawng hian ropui hi ka ti lutuk a. Mizo te hnam anga min lo zawn chhuah kan incheina hetiang hei hei hi kan han print tir ni hei te in a rawn print a, heng te tal hian min ti harh thei ang a tiin Mizo Thangchhuah puan kan tunah hian tunge thangchhuah kawr ha aw khawngaih takin mipa han ding thei an awm em aw? Hai an awm em aw? Khitiang e ang em em mai hi Josefa kha a pa Jakoban kawr fuar tial a lo siam sak kha a ni tih khawvelin tuin hmu chhuak chu hei zetah chuan he hnam hian khawi tanga lo chhuak nge kan hnam puan atang hian a hre chhuak dawn a ni tih hi Ka thinlungin a a ti lawm em em chu ni. Chuvang chuan aw youtube ah a site te pawh en vek tur a awm a ni. A thangchhuah puan kawr chiah chiah hi Josepha kha a thlan an nei mahse heta nawn ziakah chuan mak deuh maiin chu Josepha lim awmna than pyramid a ropui viau a nih ka ring. Gosen ram vel lai khun in laihchhuahna chu a tira Israel te awmna khan pyramid amah tan a thlan in ngei pawh siamin a awm. A lim te pawh hmuh tur a awm a, mak deuhin Mizo te hi vun eng kan nia, he lim hi a vun an eng tlat te hi ni thil mak ni. A ropui ka ti a, chumi ah chu tunah hian hmuhchhuah mekin a awm a, Israel ram pawn mak a ti tan dawn a ni tunah hian. Chu tak mai chuan Mizo te puan zo hnahthlak ten kan tial dik tak mai kha, a pa kawr fual ze tial ang kha, pyramid te dang reng reng in thuam ngai lo kha, Gosen hmun atang khan lal in bik ah lim hmuh chuan awm a ni an ti tlat a ni. Ropui hi ka tia Lalpa ka van lawm tak em ka ti. Chutah chuan sign tha deuh mai chu i enge kan sawi leng a, sign tha deuh mai chu Ni dangah chuan Mummy an tia tawih thei lo a siam in a hnuaiah khan an mahni ruangah kha Pharaoh te leh an lal te kha an awm thin a, hei zet thlan hi chu a ruak a fate khan Israel te Kanaan ram an pan leh khan Josepha ruang kha an phur chho aniang a an han ti leh a nih chu a va han ngaihnawm teh reng em, a ruak tlat a ni. Chutiang chu kan hnam hi khawvel in a hre tan tawh dawn a, kum 70 chhung Mauruangi anga min chawmtute hian an tih tur an tih loh hi ka khing dawn a ni tih chu ka hria a ni, an tih tur an tih loh hi. Khawnge kan intun nunna tur chu kan hnam nihna lo chu takah chuan kan kal tawhna ram naktuk velah report kan pe thei chauh ang a hei a van buai tha ka khah tawh hi chuan tih ngaihna hi a awm bau lo a ni maw. Chuvang chuanin i kan hnam nihna dik tak hi vawinia hian tlem kan tha luk anga nang angin inkheuh chhuah har a. He laiah ka chhan ang che u min lo titute lahin min bosan diak a, ka ngam bik lo an lo ti leh tawh bawk sia maw. Khalaiah tak khan tih dan kha a vang em em ta, chuvang chuan i engtinge kan tih ang Lalpa aw lo thleng leh a, heti hian min rawn ti ta ka fanu, Pastor chhawna inlarna kha keu la. Sailian pahnihte hi kan ram chu Lal nihna a rawn ban chiah khan Lal ban tur thu a kha Pastor chhawn a sawi a ni. Lal ban tur thu a rawn sawi khan amah pawn a tuar nasa khawp mai, Lal te pawn an hek nghe nghe ni Pastor chhawn a kha. Lal ban tur thu kha kha a inlahna khan awm sia. Lehkha var a lo thauh phung mai a tia ni lo ami? Tah khan hnam chawm te leh lal te khan kan lo chhar sup sup a, tah khan Pathian aw lo thengah chuan a chhar tu te kha in ang khat vek kan la niang tiin lal ban thu sawi ta rup mai. Lal ho thin ur lutuk khanin an hek ta a ni. Pastor chhawnei pastor ni siin Nula ngai ni tiin an phuah chawp a, nula ngai ni tiin an phuah chawp a, tunge kha hmai peri kha i a lo bawl thei deuh nge? Mahse rorelna chungah an tla ta, chumi rorelna a chunga an tlak takah chuan hmai peri pawh chu an ko a an ti. Hei hi a fapa Tlung vela inpui nghak ngei khian kan tlawh tum khan min lo hrilh a ni. Hmai peri chuan ko ta Pastor chawhna chu rorelna hma a awm ta a, lal ho in an huat lutuk avang khan i engtik ni nge i ngaih le engtik ni che ngan tih chu phuahchawp na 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 chu a ni puh a kha. Pastor chhawna bial fan hun kha lo ni daih mai si a, tah khan roreltu in Pastor chhawna chu thiam i chang e ti ta a ni ti. Ka pa kha zelah tang te an puh thin a, a tang reng reng lo. Khami rorelna khan dawt a puin a awm a, mahse thiam a chang ta a ni a ti ngat a ni. Chutiang chuanin Lalban thu engvang nge Lalban thu kha sawi? Pathianin hnam a khawi tan tawh a. Lal kan nihna te, chungnung bikna te, ropui bikna zawng zawng kha unaute Philadelphia ni a kan dinchhuahna tur atan lal bik awm loin min han hrual hmasa phawt a, hnam chawmte nen in angah min han dah ta. Chu chu Krista thihna leh thawhlehna in hnam kan nihna ringawt kan hriat chuan vawiin nia kan unaute Israel rama pem ta ang lek Isua phatsan leh ang kha kan ni mai dawn bawk si. Chuvang chuan hrin that leh kan ngaihnaah hian thlarau chhandamna min rawn pek theihna tur atan chanchin tha missionary te keini pawh hniak kan la zui char char a, hmanni ah pawh khawpawn tlang te kan la zuk kal a ni. Report pek tur hi tam lutuk a kan pe seng emaw tun tum hian tih khawpin kan vak nasa leh a ni kan inkhawmpui hnu khan. Chutiang chu Lalban na tur atana A chhan leh vang chu unaute nia he hnam hi kan lo dinchhuah theihna tura chungnung bik awm lo, Pathian tur bik awm chuang lo anga kan dinchhuah theihna tur in a ni. Tichuan, chumi Kristianna a lo luh ah chuan engtin nge tih Lalban zawh khan tlang te te ah khan kan kan chuang kai fur a, an han ding chhuak chu sai a lo ni ta hru vek a ti. Chu chuan. Kristianna lo lut ina kohhran hrang hranga kan lawn luh te entir a tin politics field ah pawh political party kan lo insem darh hei hi then hran thei loh angin kan hnam hi a kal a ni. Politics a sawi a chumi phenah chuan kohhran a sawi char char a tih dik theihna kha an nei ve ve a ni. Amaherawh chu Kohhran ina a tih dik len zawkna chhan chu tichuan Sailian pahnih bik hi a lian fal bik pahnih an awm a, pakhat chu pang a nget a, pakhat chu a nget ve lo a tihah khan politics ah chuan hmehbel hleih theih loin a awm tan ta a, Kohhran lamah a rawn ti dik chho tan ta a, politician te pawh kan hau au khum ve tunin chu tak mai chu Kohhran lamah kan va kal tan ta a ni. Chu tak chu hetiang a ziak leh a, heng Sailian pahnih te hian Mipuite hnenah thu an la pe dawn a ni tih hmangin kohhran kan han su tan ta a nih chu. Kan ramah hian politician ten leilung hausakna hi an hauh thei ang. Leilung hausakna hi hauh turah kan ngai sawrkhar hnathawk lian ten. Mahse, kohhran kan sut danah chuan a lo ni tak tak lo. Sailian pahnih ten kan ramah hian thu in lo nei em em, kohhran lian hian a ni lo khai ni tiin kohhran min sut tir tan ta a. Kohhran in zu do chuan Zu zuar chu an tla mai a ni. Chuvang chuan Kohhran hi independent turin in har a ngai ni tiin thil tam tak kan sawi te kha report kan rawn pe dawn a ni. Chutiang chu zaninah chuan duh tawk rih mai la, Machhuani pawn a chhan thu te a rawn sawi chho ve ang a, kei pawn ka chhunzawm zel dawn a, in ngaihthlak ve chuan lo kal zel ula tiang khanin ram hi i Politician ten independent an har a tute emaw an tuipui ringawt a ni. An hnam a hnam hian kan awmna tur a ni lo a, awp beh tur kan ni lo a, kan nih tur dik takah kan va luh a hun tawh a ni tih hi. Kohhran, sawrkhar, politics, zirlai, mi zawng zawng kan lungrual lo chuan then kai theih kan ni dawn si lo a, kan su pawp pawp a ngai sia. Chung kan kalna report te chu hei naktuk lam atang ten kan rawn pe chho zel dawn a nia. Tichuanin naktukah hianin hemi kan kal kawng tho ah hian chu report pek loh chuan hriatthiam a har chu. Lalpan zo hnahthlak dang te pawh a khawih tan a nia. Keimahni kaltlang bawk hian Manipur lamah vai phei hnam te hnenah Pathianin a tir a awm a. Mak deuhin Lalpan keimah hi tawngtai ah khan a rawn sawi chhuak ve a, chu chu a takin chu chuan report a rawn pe dawn a ni tih thuhma ang rengin tiang khan report a rawn pe dawn bawk a, tin zai tur te pawh kha kha an la awm zel dawn bawk ta i tin hmeichhia te pawh zai tur kan la nei dawn a ni. Khatiang khanin i zan in chu duhtawk rih mai ila i a chawp zelin kan puang a, naktuk atang chuanin Ma biak hi min han chair sak tak tak sela, khami pah khan hei chair tu nih pawn kan thal tel teuh teuh thei a, amah awm te han sermon pup lem lo pawn a karah a rawn zep ve teuh theiin ka ring a, hun tam tak a neih ve theih nan i Machhuani nen hian min chair sak se tih kha i kan han ngen bawk a, tichuan hla i kan thlang anga enge ni aw mipui tangin hla sak duh kan nei em aw hla than duh. Nge tlangval Remruata khanin a tawp hla kha ta tangin min rawn hruai leh se ka va ngai em tih tho kha hla tawp nan kan hmang mai dawn em nia aw kha kha sa ho ila aw kha kha min tanpui deuh ang music te hi kan nei ve lem bawk si lo a. India hian tih vel hi chuan music hi har ve em bawk a ni maw? Nu hran angin a ni min enkawl tih vel hi chuan han lam dup dup te hi har chuvang chuan Remruata khanin min rawn kai hruai se a lam te pawh lam theih deuh hlek ang ka ring. Tichuan a. Ka vangai eng lo ram ropui tin thar nia lo thleng tur chu. Tum sang ro e, tum bi ropui, tunah hian lo eng tawh rawh. Aw an mahlun ka ram ropui, a ngaiin ka riang ruai e. Aw ram hlun ka ram ropui, a ngaiin ka riang luai e. Ka chai nge ka lal ram tia, ram luah thu la tur thang vang a. Zai ka au zel dawn asin, lei zai aw na ngui zo ta. Aw ram hlun ka ram ropui, a ngaiin ka riang ruai e. Aw ram hlun ka ram ropui, a ngaiin ka riang ruai e. Lal zawng zawng te hnenah Lalpa ka lungngaihna ka sawi thei lo. Mi zawng zawng te hnenah Lalpa ka ngaihche ka thil thei lo. Aw ram. Zawng zawng te hnenah Lalpa ka lungngaihna ka sawi thei lo. Mi zawng zawng te hnenah Lalpa ka ngaihche ka hrilh thei lo. Aw ram hlun ka ram ropui a ngaiin ka riak ruai e. Aw ram hlun ka ram ropui a ngaiin ka riak ruai e. Aw ka ngaiche ka lalung te ka kilawm hmangai tuana. I thlarauin nun a thar e, farah chuan min hruai ang che. Aw ram hlun ka ram ropui a ngaiin ka riak ruai e. Aw ram hlun ka ram ropui a ngaiin ka riak ruai e. I hming chang rawh se. Zavaiin an tha ang hmu e.